Hmangaihna mak a ziaktu hi Tei Ambrose a ni. Duhthlan theihna i nei lo, pasal chu i nei khawp ang, ka pain a tih chuan ka nu lam chu ka hawi a, ka beidawng zual viau. Mahse pa, pasal neih ka la duh hleinem ka tih laiin Duati, i pa thu chu zawm mai rawh, engmah sawi belh tawh suh ka nu chuan a rawn ti a, ka mittui a parawl teuh tawh. He in a awm reng tur pawhin ka duh tawh lo che. A rang lamin pasal i nei ang, I pasal neih ni tur pawh kan ruat fel tawh ka pain a tih chuan ka biangah mittui a rawn luang chhuak a. Khatin an ti vak vak ngai lo, a pasal neih tur thu avanga rilru buai dawn nen khatiang a inṭawng khum tur a ni ngai lo. Ka pa beng daih tum chuan ka nuin a ti a, kei erawh chuan ka u te ka ngai ngawih ngawih thung. Nang pawh i lo ngawi rawh, i duat khaw loh vang vek a nih hi, ka thu pawh awi duh loh hi ka pa thinrim chuan a la ti tun tun a. Pa, engatinge hetianga ka chunga in tih kher? Kei chuan inkianga la awm ka duh lawm, ka mittui hruk pah chuan ka ti a. Kei in ikianga awm ka duh ve lo, pasal i nei ang ka tih chuan thu awi takin aw ti hle hle rawh. I nei lo nih ngat chuan i nuam sa lo khawp ang tih pahin ka pa chuan pindan lamah lut nghal daih a. Ka nu chu ka bulah lo thu a, ka kut a vuan chungin, Duati, i pa kha chuan pasal nei turin a duhsak em che a. Nangin i duh ve lo vangin a thinrim mai mai nih kha aw. La thu tak duh suh a ti a, a aw dam tak avang chuan ka ṭah a chhuak zual sauh mai. Nu, pasal nei ka la duh hlei nei em? Chu lo ah, ka pasal chu lo sual viau ta se. Inkiang a la awm ka duh lawm nu, ka u te anga kalsan ve cheu ka duh lo. Tuk tini rawngbâwl puih che ka duh a, nang leh ka pa te nena chawkil ho te pawh ka la duh lawm ka ti a, pasal neih ka duh lo a ni. Duati, i pa tih thinrim belh i duh loh chuan a thu chu zawm mai rawh. A tih chuan, Ka pa tih thinrim ka duh loh vangin ka hlim ve na zawng zawng ka thai bo tir dawn em ni? Ka pa tih thinrim hlauh vangin ka nun ka hral a ni ngawt dawn asin, ka ti a. Pasal neih chu ka duh lo. Eng thu mawi sawi kha? rawn tiin ka pa chuan pindan atangin a rawn chhuak a. Ding zetin ka lam a rawn pan a, ka bula rawn thlen rualin ka biang a ri that. Inchhum rawh, khatin fate an ti ngai lo, ka nu chuan a rawn ti nghal a, ka biang chu ka dawm reng a. Ani hi chhan viau zel suh, a nih loh chuan nang pawh kut ka thlak mai ang che, ka pa chuan kut lek vut pah hian a ti a, ka nu erawh a beng ta em lo. La Rinzual, ka thu i hnial leh tawh ngai suh. Pasal i nei ang, ka tih chuan i nei mai tur a ni. I duh loh tlat erawh chuan he chhungkua atang hian i hming hi kumkhua tan nawh reh a ni ang, a ti zui hmak a, an pindan lamah a lut leh nghal hmiah a. Ka nu chuan min rawn kuahin, Duati, a la lo tiraw? I pa thu i hnial tawh suh, i pasal tur pawh fel a, Kan chhungkaw thian hnai tak a ni bawk. A duat ngawt ang che, he in ai fe hian nuam i tih ngei ka ring tiin ka nu chu an pindan lama a lut a, kei pawh ka pindan lam ka pan ve nghal bawk. Ka bianga mittui chu hul thei meuh lo a ni. Ka u te pahnih hian pasal an nei ve ve tawh a, ka u nen kum riat ngawtin kan inthlau a, ka u te bulah hi chuan ka pangchang viau thin a, ka pa bulah erawh hi chuan ka naupan lai tang tawhin ka pangchang ngam ngai lo. Ka u te ka ngai ngawih ngawih a, awm ve sela chuan pasal ka neih hin phal bikin ka ring lo. Chutia ka u te ka ngaihtuah lai chuan kan upa ber u Remi chuan min rawn call a, a hming ka hmuh rual chuan ka hnuk a ulh zual viau. Ka lak rual chuan u ka ti zui vat a, u Remi chuan i tap i lo a lo ti a, ka tah chhuak zual sauh a. Pasal a neih hma kha chuan ka pain min hauh chang pawhin ani hian min chhan thin a, ka thlamuanpui em em thin a nih kha. U, ka pain pasal min neih tir a tum a, ka pa hnenah khawngaihin pasal ka neih loh nan min dil sak rawh. Ka pa chuan i thu awih thin kha ka ti a, ka rin loh deuhin ka u chuan, Duati, pasal neih kha i tan a tha alawm. Ka pa thu kha zawm rawh aw, a rawn ti a. U, nang chuan hetianga min tih ka ring lo sin tiin call chu ka dah nghal hmak a. Ka mittui bawk chu tla leh tawh. Ka u chuan min rawn call nawn leh a, ka dah hmak a. A rawn call nawn dawn tih ka hriat chian em avangin ka phone chu ka switch off hmak bawk. Ka naupan lai ka ngaihtuah let a, chhungkaw tin deuh thawhah chuan a pang ber hi chuan pang chang viau thin a. Kei ve erawh chuan ka ngam ngai lo, ka u te chuan min duat viau thin a, ka nu pawhin, mahse ka pa lak atang erawh chuan duatna engmah ka dawng ngai lo thung. Tuna pasal min neih tir a tum hi ka hrethiam thei lo. Ka u te chuan pasal nei tura nawrna engmah an tawk lo va, Kei erawh chuan pasal ka neih loh chuan chhungkua atanga tuithlar ka nih tur thu ka dawng bawk si. Engvanga hetiang tur teh hrepa ka lo pian ve kher le? Nge rilru natna awmzia hre turin khawvel eng hi ka lo hmu ve zawk. Hnathawk turin damdawi lam ka pan a, ka thian neih ve chhun Muani chuan min lo lawm nghal chuk chuk a, mahse ka hmel a hmuh hnuai erawh chuan Duati dik lo um a mi a ti a. Pasal ka nei dawn a, ka tih chuan a nui vak vak a. Awi, ka awih chu ring hlek suh. Nang tehlul hian khawiah mah pasal i nei lo ange a, inhre thang lo chu ni la tuna i hmel lan dan zawng zawng nen khan ka awih ve mai anga. Mahse ka hre chiang mah mah che. Nang hian pasal i nei dawn lul lovang a, min bum lovang, a ti nghal mawlh mawlh a. Dawt ka sawi lo, ka pa chuan ka pasal turte nen a inbiak fel diam tawh thu a sawi a. Keirawih chuan ka pasal tur hmel pawh hmuh ka duh ve lo ka ti a. Muani chuan a la awih hmel loh khawp mai. Ka kawr hak chu ka thlak mawlh mawlh a, a tawng pawh ka tawng tawh lo. Dawt i sawi lo maw? Muani'n mak tih hmel zet a tih chuan, Dawt ka hrilh lai che leh ka bum lai che i hre ngai mi? ka ti a. Lu a thing a, pasal chu i nei dawn tak tak maw? Awi, i pa vang bawk a ni leng a. I pa hian a ti awm lo thei lutuk Muani chuan a ti hlak hlak a, kei erawh chuan engmah sawi tur ka hre lo. Damlo an tam ang reng a, kan buai khawp mai, ka pa thil sawi ho pawhin ka ngaihtuahna luah ta ngut ngut lem lo va. Mahse, in ka thleng a, ka pa hmel ka hmuh rualin engkim a thar leh vek ang tih ka hria. Zan lama chawlh ve theih hun kan neih laiin inchung zawlah ka chho a, hetah hian rilru hahna leh natna ka neih changin ka chho thin. Tuman awm ngai lo a, thli a thaw vuk vuk thin tih chiah hi thawm chhuak awm chhun a ni mai. Lalpa, tuna ka chunga thil thleng hi ruat sa reng em ni tiin chung lam enin ka phun a. Engatinge hetiang thil hi ka chunga thlen hma hunah chuan sawi theih leh tu thlen theih kan nei lo tih ka hria lawm, mahse tiin ka ngawi zui a. Bang nghengin ka tukhumin bang chu ka tauh dat dat a. Ka bianga mittui chu ka hru a, mahse hruk loh ang hlauh a ni. A luan belh zung zung a, ka hrethiam lo, ka naupan lai tang tuai thil rel dan ka hrethiam thei lo, ka ti ta ngawt a. A hnu deuhah inhnuai lamah chuan ka chhuk thla a, ka thawl phah sawt lem lo. Ni a ral ve zel a, ka pasal neih ni tur pawh chu a hnai ve tial tial a. Damdawiin atang chuan ni dang zawng aiin Muani nen kan haw hma a. Muani chuan Duati lo kal rawh, restaurant thar an hawng a, tah chuan lut ang. Thil i ei tha lo tih a hriat lutuk, i cher tawh lutuk a nia tiin ka chhan hma hauhin min pawt nghal dat dat a. Dawr a kan luh chuan eitur kan chah a, kan nghah laiin Muani chuan Duati, pawm thiam tum rawh. Pathian hian a tla chawpin thil a ruat ngai lo tih hriat kha. I tana tha turin a ruat ngei ka ring. Beiseina neih hi bansan ngai suh tiin ka kut a rawn chelh a. Mahse, ka beiseina neih ve thin ho erawh ka bansanna a rei tawh thung. Chutih lai chuan kan pi atangin tuemaw hian chair a chhir pawp a, thawm a rawn nasa zual sauh a, ka lungphu chu rang tak a ni. Thawmna zet karah chuan mipa aw thum bul bul in hrosa thawm hriat tur awm leh thin a. Dawr neitute an rawn lang mai lo chu mak ka ti tak zet. Heti taka dawr lian tham ve a buaina siamtu rawn buaipui tura dawr neitute an rawn inlan lo chu thil mak tak zawk a ni. Kan thu hi hnial hlek suh patling aw hian a ti ri ve ta that a, aw thum bul bul mai bawk khan ka nunah hian inrawlh theihna dan in nei lo, a ti a. An aw chu hre thei mai la, an hmel erawh ka hmu thei lo. Plate keh ri in chu aw chu a zui nghal zat a, chutah mipa lian leh sang tha zet hi rawn lang a, a mitmeng mawlh mai chu hlauhawm tak a ni. A hmel a lan nelawm loh sa mai bakah tuna thinrim hmel phei chu hlauhawm tak a ni. Ka dam chhung zawnga ka tih thinrim ngam loh tur a ni. Ka lam a rawn hawi a, kan mit a intawn takah chuan ka lungphu kha a tawp chawt hian ka hria, ka hlau tih piah lam a ni. Ka lam a rawn pan a, ka lo en ve reng avangin min hnek chawrh dawn emaw ka tih laiin tissue ka ken chu a rawn la a, a nui suk a. Zep loah chuan ka rap tak zet, chu pa chuan ka tissue lak tak chuan a kam sir thi hru zui pahin a mit meng fiah thim ruih mai chuan min melh a, a chhuah fel hnuah ka thaw ve chiah. A hu hang a na lutuk Muani chuan a rawn ti a, kei erawh chuan ka la rap em vang nge thawk pawh ka la thaw tha hlei thei lo. Dawr neitute chuan rawn lang a, hlauthawng lo turin leh engkim a that vek tawh thu an rawn sawi a, a hma tang daih a an rawn lan lo vang khan mak ka la ti reng. Engtinge kha pa kha khatiang an kal tir mai thei zawk? An dawr bungrua la tih chhiat chak dawn tih chiang reng. Kan ei tur a rawn thlen takah chuan thil thleng pawhin ka ngaihtuahna a luah zui leh ta lo va. Ni dang zawnga thil pawh ei hlei thei thin lo khan ka ei ve teuh mai. Kan ei zawhin tunai ei ang khan ei leh tawh ang che, i vun pawh a rawn mar leh vat mai ang, Muani chuan a ti a. Ka lo tum ang, ka ti ringawt. Muani chuan scooty nei vangin min thlah a, in ka thlen chuan ka nu eirawng bawl a lo buai mek chu ka hmu hmasa ber a. Inthlakin ka nu chu ka pui a, Duati, tunlai chu i cher sawt riau a nia, ka nu chuan min en vang vang pah hian a ti a. Ka cher hran loh hi ka lo ti ve ngawt thung. Ka pasal tur chungchang an sawi pawhin engmah ka sawi ve tawh ngai lo, ngawi rengin an thusawi ka ngaithla mai thin. Bazar tur an tih erawh chuan anmahni'n tha an tih apiang la turin ka ti ringawt a, ka pasal tur hmel min hmuh tir an tum tum chuan hna ka chuan lam zel. Ka nu chuan rilru nat hmel zetin, Duati, i mizia dang tawh lutuk, kan inkar hlat sawt zia te i hria em a tih chuan lu ka thing ringawt a. Mahse zep lovah chuan ka pasal neih tur hian min nghawng em a, a hma ang khan ka nu ngei pawh i ka la pawh thei rih lo a ni. Pasal i neih hi ka duh bik lo asin, kan kiang a awm reng turin ka duh che a, mahse i pa chu i hriat chian kha. A thil sawi tawh tih puitlin lo nei ngai lo tih i hriat kha. Mahni pa te thu awi chu malsawm dawn na ni hrim hrim a, i pa thu i awi mai hi tha ber a, a tih leh pawh chuan ka lu ka bu leh ringawt. Pasal neih chungchang an sawi tawh hi chuan ngawih mai hi ka tan a tha ber, ka tawng ve chuan ka intina mai mai a ni. Ka u ten chawn lo ei tur thu ka nu chuan a sawi a, ka lawm viau rualin a hma ang khan keimah phurna tak tak a awm thei tawh lo. Ka u ten lo thlen chuan an fate an tel ve hauh lo, mak ka lo ti deuh. Chu chu ka u chiah Sangsangin a hrethiam a ni ngei ang. Duati, zanin chu keini bik chiah, a hma kan chhungkua chaw kan ei thin ang deuh kha ni mai a rawn ti a, ka bu nghat. Sawi dawnah ka pa chu tawngtai a, a tawngtai zawhin kan ei nghal a ni mai. Sawi lai chuan ka tawng ve mang lo. Ka pa erawh in ka u te chu a be deuh reng a. Ka hriatthiam thin loh chu ka pa hian engvanga min en hrang em em thin nge nih tih hi ni. A fa ka ni lo emaw ka ti hial thin, mahse ka pa ka chhun ve viau chuan ka hre lawih si. Tih dik loh ka neih lah ka hre bawk si lo. Tuna ka ute biak dan hi ka naupan deuh lai chuan ka thik thei lutuk. Chaw ka neih lai pawhin ka ute chu duhsak thei hle, chawhmeh tui apiang a suahsak a, kei ve erawh chu ka nuin min suahsak thin thung. Hun a kal zel a, ka pain min en hranna chu ngaiah ka nei titih kha ni mai. Mahse rilru na erawh a awm leh thin. Chaw ka neih kham chuan kan unauin kan seng fel a, ka ute chuan engmah min tihtir an phal ve lo. In in lamah in thawk nasa dawn si. Heta in lo ei chhunah tal chuan hahdam deuh awm turin ka duh cheu lawm ka tih chuan Kan Duati i nih hi, kan awm lai chuan engmai tih kan phal lo an ti tlat. An haw dawn chuan Duati ka pa thui lo awi rawh aw, i tana tha tur bak ka pa in engmah a ngaihtuah lo ania, i pasal tur la hmel tha si U Sangsangi chuan a ti a. Ka bu zeuh ringawt, an pahnih chuan ka chalah min fawhsak ve ve hnuin an haw a, ka ngai dun nghal veng veng. Engvanga ka chhungte zawng zawng chuan pasal nei tura min duh nge nih? A chhahna tur ka ngaihtuah nasat viau pawhin ka hre ngai lo a ni. Ni a ral zung zung mai a, naktuk mai hi ka pasal neih hun a ni tawh. Khumah ka meng kar a, mawt a chhuak mawh takzet. Ka nun ka hman chhoh dan ka ngaihtuah a, ka nun chu lem ka ti viau. Ka mu thei ngang lo va, ka tho ta nge nge a. Hoodie dum inthawlhin ka pindan atangin ka chhuak a, Thawm dim zeta sitting room chu kal tlangin ka chhuak a, pawn boruak chu ka hip vang vang mai. Tlan bo mai te ka duh, mahse ka thei ngawt si lo. Zanin bak nula ka ni tawh dawn lo tih chuan ka ngaihtuahna a rawn luh a, ka bing mup mup a. Ka kut a sana ka bun chu ka bih zauh a, dar 12 a hnai thuak tawh. Ka hma lam pan chuan ka pen mawp mawp a, engmah hlauh ka nei lo. Ka ngaihtuahna ah pasal ka neih tur thu che lang miau a ni. Ka kal thui tial tial a, ka pik tulh tulh thung. A chhan chu ka kal zawng leh ka pen zawng tin mai chuan ka pasal neihna tur hun a hnai deuh deuh tih ka hre miau a ni. Kawng chu a reh ruih mai a, khua a dur khup avangin a vawt deuh vur bawk. Chu mi avanga mi vei vak pawh hmu lo ka nih ka ring. Chutia kawng pawh inmang lo a, kun ngal chunga ka kal lai chuan tuemaw ka su chawrh. Ka tihpalh lutuk tiin ka dak chhuak a, mipa hmel tha zet hian min nuih chungin a pawi lo a rawn ti a, a hmel chu a nelawm ka ti viau. Ka rilru hah viau laiin a ni erawh nui thei bik a, ka thik ru hle bawk. Ve zawm tawh lem loin ka kalsan a, kawngkawi ka thlen dawnah tuemaw hian min pawt thut thut a, thim chinah chuan min nem nghal dawr dawr. Au ka tum a, ka thil tih tum a hria nge ni, ka hmui chu a hup a. Tal tawh suh, tun lawk ai tawh kha ka ni a tih chuan ka tal tawp a. Amah ka en chuan dan ngai te min lo nuih leh tawh. Engvanga hlim bik em em nge maw nih le? Chutia rawn chet thut chhan lah chu ka hre lo. Kawiah sawn damdawi an ti mek, i thawm an hriat ka ring a tih chuan ka meng deuh awk. Amah bawk chuan miin an hmuh an duh lo tih ka chiang, i thawm khan hriat chuan an rawn lang em em ang. A ti leh a, a sawi ang ngei chuan kawi atangin mi pahnihin lo lang a, an hawi kual thuak thuak a. Keini thim chin a lo awm chu min hmu hauh lo. Pakhat zawk chuan tum an awm lo, let mai ang a ti a. Pakhat zawk chuan awm se ka ti asin, tha te pawh za lawm tih pahin kawiah chuan an liam leh a. Ka bula ding lah chuan min la thlah mai lo. Min thlah thei tawh em? ka tih chuan min thlah nghal mai a, tihpalh lutuk khatia tih reng che kha ka tum lo nia a ti leh nghal a, a la nui reng tho. Ka insum thei ta ngang lo, i hlimawm bik hle mai ka ti a, nui chung hian ka nunin hlimna vawr tawp a thlen vang te pawh aniang tiin dar a kan ak a, i van nei bik hle mai ka ti zui a, kei a nun leh a nun chu inthlau tak a ni. Leiah chuan ka thu a, ka bula mi pawh chu a rawn thu ve nghal a, ka lawm e tiin a lam ka hawi a, a nui leh tawh. A nui hmel hi hmuh reng pawh ka duh lo, a chhan chu zep miah loh chuan ka thik a ni. Ka hmel a hlim hmel a lan lohna chin pawh ka hre tawh lo. I Duati ka nia, Lalrinzuali ka tih chuan Duati maw? Tuimaw tan chuan ko i nuam ngawt ang a ti a, a hming min hrilh let lem lo a, zawhna ka zawt thei che engem a ti a, ka buk nghat takah chuan nichin atang tawh khan i hmel a natna lang kha ka hmu, a chhan hriat a rem em a tih chuan ka thaw hak a. Zep a tulna pawh ka hre lem lo, kan inhmu tawh dawn chuang lo va, inbun ruak ila ka zia deuh mahna. Pasal ka nei dawn a, ka tih laiin a lawmawm lamah ka ngai thei em? a rawn ti khauh a, lu thingin chhungte tuah rem chawp kan ni. Kei chuan neih ka duh lo, mahse ka chhungte thu ka hnial thei bawk si lo. Pasal neih duh si lo, neih ngai si inkarah ka awm a, tui lai rapin ka awm a ni ber. Pasal ka neih chuan tuiah ka pil anga ka neih loh pawhin ka pil tho ang ka ti a. Ka bula mi chuan chiang zetin min en a, I pasal tur chu engang mi zia pu nge a rawn ti a. Lu thingin engmah ka hre lo ka ti sep. I pasal tur meuh anih chuan a tha turah ka ngai tiin ka darah rawn hmer a. Ka pasal tur chungchang kan sawi tawi chuan ka pik leh ṭun zel. Nichina kan ṭhut tirh khan ka pa ngai viau emaw ka ti a mahse tunah chuan ka pik leh vek tawh. Kei chuan ka chhungte thu ka hnial thei lo, ka pasal tur tal hian min nei duh loh thu sawi se. Ka ti lutuk a ni. Ani khan neih ka duh lo tih a hre ve em ka hre lo a. Mahse, nei erawh ka duh lo ngawih ngawih. Min nei duh loh thu sawi turin ka duh lutuk. Naktuk mai hi kan inneih ni ni tawh a, mahse, beiseina tlem te, tlem lutuk te tak tak ka la nei. Chu chu ka pasal turin min nei duh loh thu a sawi hi ni, ka ti a. Engvanga a kianga hetiang thu sawi hi nge ka nih ka inhre lo. Mahse, ka thawl deuh huai chuan ka hre thung. Tungei pasal tur chu a tih chuan a ngai tein lu ka thing leh a. A chanchin engmah hriat ka nei lo, a hming, a hmel, engmah hriat ka nei lo ka ti a, ka bula thu chuan ka kut rawn humin chung lama mi khian thil hi a ruat lawk sa vek thin alawm, i tana tha turin a ruat sak ngei ang che a ti a, a nui leh tawh. I pasal tur chungchang ngaihtuah lo la, i rilru tiha duh tawh suh. Nang chuan mi tha tak i phu a, I pasal tur pawh mi tha tak a ni ngei ang, nupa hlim tak in la ni thei mai thei sin. Tuna i awm ang a awm tawh lo hian hlim reng tawh zawk ang che a ti a. Ka nui a, ka bula mi chuan min en vang vang a. Ka thil tih tur avang hian ngaihdam ka dil a che tih leh rawn kun hniam a ka chal a fawh chu rual a, ka meng deuh kawk a, mahse ka thin a rim hauh lo. Ka bula mi chu ding nghal a, a kut min rawn pe in Khawvela mo hmel tha ber tur i nih kha. Naktuka mawi taka i lan theih nan i mut a ngai, ka thla ang che tiin a kut min rawn pe a, ka lo vuan let ve mai a. Kan in lamah chuan kan let a, kan let lamah chuan ka hah viau. Ka kal lam kha chuan heti tak hian ka kal thui hman tih pawh ka hre lo. Chuan, tuna ka bula mi hi engvanga ring ngawt nge maw ka nih pawh ka inhre lo. Kan kawtah chuan kan ding a, ka bula mi chu enin ka lawm lutuk e ka ti a, min nuih leh tawh. A nuih reng avang chuan ka nuih ve ta ngawt a. Mutui aw Duati a ti a, ka hming min zawh a Duati tih hi ngaiah ka nei tawh a, ka hming pum hrilh laiin Duati tiin ka lo hrilh leh ngawt zel. Ka kal hma chuan ka kianga ding chuan ka kut a rawn vuan a, a lam ka hawi chuan hlim reng ang che aw, duhsakna ka hlan a che ti a. Nuiin kan in lamah chuan ka let chhan leh a, inchhunga ka luh chuan ka thaw ham ham. Kawngka ka kalh hnuin ka pindan lam pan nghal mai ka tum a, light a rawn en deuh pup chuan ka kutin ka hmai leh mit vel ka hliah a, rei lo te chutia ka din hnu chuan ka kut chu ka la thla a, ka pa thinrim hmel tak nen kan inmelh ta siah mai. Ka pa chuan Lalrinzual khawi ngei kal zawi si rum si chuan a rawn ti a, a thinrim tih hriat zetin a bek a pawng tawlh tawlh a, ka hlau tak zet. Pawn boruak thiang dawng turin ka chhuak alawm ka ti a, a mitah pawh ka en ngam lo. I pindanah lut rawh, i chhuah leh chuan a pawi ang tiin an pindan lamah a lut a. Ka thaw chhuak ta ham ham. A hma khan thawk pawh ka thaw tha ngam lo. Ka pindan lamah chuan ka lut a, ka insil leh thuak thuak hnuin khum lam ka pan a. Mut ka tum a, mahse ka thei lo. Ka mu meng kar ringawt. Ngaihtuahna in thil tam tak a chhui a, chhui chhuah nei lem lo mahse la ka hah hle tho. Lalpa, i rel ang zelin ka chungah thleng rawh se ka ti a, mahse heti hian ti ve tak mai la, thinlung lam chuan a zawng zawngin a sawi thei lo, a chhan chu famkim lo mihring ka ni ve miau a ni. Zing lamah chuan ka kawngkan lo kik thawmah ka harh a, ka sana ka bih chuan dar ruk a pel awr chauh. Zinglam darli bawr velah khan ka muhil ve thei hram kha nia mut ka kham lo takzet. Ka mit ka nuai chat chat a, ka tho tep tiin kawngka kiktu chu ka au a. Mahse, tho chuang lem lovin ka la mu reng a. Ka nu chuan tho rawh, in inneih ni nih hi midang an phut sup sup lai a, a mo tur ber i mut kur a tih chuan ka thu chhuak nghal a. Vawiin hi ka pasal neih ni ni tawh. Ka kawr tur kan hawh pawh phawrh chhuak lo khan wardrobe ah ka dah ringawt kha a nia, phur lo zetin ka tho a, kawngka ka va hawng bawk. I va tho tlai em em ve tiin ka nu chu a rawn lut a. Ka hmel a hmuh rualin min ngaihtuah hmel takin i mu tha lo em ni a ti nghal a, ka bu nghat ringawt a, engtinge ka mut that theih tehlul ang ni. Mo kawr ha a darthlalang hma ka din meuh chuan ka mittui a rawn luang a, engatinge ka pa hian pasal min neih tir tum kher le? Tap mah ta che, mo hmel tha ber i nih hi, aw sang sangin a rawn ti a, ka mittui chu a kir phah hauh lo. Duati, tap suh. Chei tur chen lo kal mek a nia, aw sang sangi bawk chuan min kuah chungin a ti leh a. Kam khat mah chuan chhang lo mai la, ka mittui chu ka hru nghal sawk sawk a. Min cheitu chuan Oi, i vun hi nalh e, simple deuhin ka chei ang che, phur zet hian a ti a, ka nuih ringawt. Ka thian atan Muani ka hmang dawn a, ani pawh ka bul an chei ve mek. Duati, chhel taka awm tum tur aw, Pathian khian i tan thil tha la ruat ang. Darthlalang a ka in en reng lai chuan ka kut rawn hum chungin Muani chuan a ti a. Ka tum alawm, ka ti ringawt a ni. Biakin lam kan pan a, kawnga kan thang lai hian motor atanga chhuk lawka tlan bo daih chakna rilru te ka nei a. A chang laiin thih mai te ka chak. Biakin kawt kan thlen chuan biakin chu ka en vang vang a, ka nu chuan Duati ka van ngai dawn tak che em ka fanu Duat tih leh min kua ta rual a, ka u te pawh chuan mittui a hnai kuar tih ka hria. Duati pawm thiam tum rawh aw, hetia kan tih chhan hi hriat hunah chuan i lawmna tur tho aniang. U Remi pawh chuan min rawn kuah chungin a ti ve bawk a, ka mittui a hnai leh kuar tawh. Khati khan ti tawh suh u, kha in ti tap mai dawn, a tah chuan a hmelchhe vek dawn a nia. U Sangsangin kan boruak thlak tum takin a ti a, a thlak deuh ta ngei bawk. Nia mawle, kan tah belh lutuk a, mo hmeltha i tih tah mai mai tur ni hleinem U Remi chuan a ti a. Ka nu pawh chuan a mittui a lo hru sawk sawk a. Kei hian pasal ka nei dawn, chu pawh tunge nih ka hre lo va, ka duhthlanna tel hauh lova pasal neih tir tum ka ni a, zanin atangin mi nupui ka ni tawh dawn. Khawvel inher dan hi a mak tak zet. Kan lo hmuah lawk loh leh beisei loh pui pui kan chungah lo thleng thin a nih hi. Maicham lam pan chuan ka pain min kai a, khuk ral vang vang mai ka duh. Maicham hma chuan ka pasal tur chuan min lo nghak reng tawh a. A hmel chu chiang takin ka hmu lo a. Mahse pumrua lian a, a hmel pawh a chhiat hmel lem lo. Kan inhnaih deuh deuh zel a, a hmel ka hmuh chian takah chuan ka meng kawk a. Ani hi ka pasal tur maw? Ka awih thei lo. Kut insuiin Pathian leh mipui hriatpuina ngeiin pasal ka nei ta chu nia. Ka hlim lo va, ka lungngai tawh hek lo. Ka awm dan chu sawifiah dan pawh ka thiam lo. Bawm lian tak a chhunga engmah awm si lo hi ka inchan ber. Ngaihtuah ber pawh ka nei thei meuh lo a, ka pasal tur hian min ṭhawng em a ni. Engtinge ni hi ka pasal a nih theih? Nimin te kha chuan ka nel viau a, tuna erawh chuan ka haw viau tawh. Ani hian ka hming leh nihna engkim a hre vek a, pasal ka neih duh loh zia hria. Ka pasal tur hre lo ang hmakin a awm a, nge ani hian keimah ang thoin kei hi nupui tur ka ni tih a hre lo zawk. Nimin te kha chuan ka chal te a fawp a nih kha, engmah ka hrethiam tawh lo. Zanah chuan khumah ka thu reng a, ka pasal tur erawh a lo la lut lo. Ngaihtuahna in eng ber nge ngaihtuah ang tih pawh a hrethiam lo. Ka thu reng a, inthlak emaw pawh ka tum hran lo a, ka melh ngai chu ka melh tlawk tlawk reng a. Pindan kawngka lo inhawng a, hawi pawh ka hawi chhuak lo. Ka bulah chuan lo thu in a hming pawh ka hre leh tawh lo. A hmel erawh ka theihnghilh thei lo a, ka kut a lo vawn chuan ka phih let rang kher mai. A thawng che ni tiraw a tih chuan chhang lovin ka ngawi reng. Ka tihpalh a ni, nimin khan engkim hrilh vek tur che ka nia. Mahse ka tih lai khan i pasal tur ka ni tih sawi ta ila, i bula awm tur khan min duh dawn si lo a, chumi avanga inhriattir duh ta lo che ka ni a tih chuan ka nui chhuak ta ringawt a. Nichin kha chuan huat tur a ni em tih ka hrethiam lo nih kha. Tunah chuan ka huat chhan tur erawh ka hre chiang tawh viau mai thung. Hmangaihna mak bung hnihna. Ka pasal hian nimin khan kei hi nupui tur ka ni tih a hre daih tawh nih chu. Kei lah chuan hre loin ka lo thlamuanpui ve hle a, ka thawpikna te, ka rilru a hah zia te engkim ka hrilh vek a, pasal ka neih duh loh thu pawh ka sawi chiang viau a nih kha. Khatih lai khan ani chuan ka pasal tur a ni tih in hre reng a, hre lo ang hmakin min hnem a. Ka pasal tur chu mi tha a nih a rin thu te min hrilh a nih kha. Ka neih duh loh thu kha chiang takin ka sawi a, ka hmelhriat pawh ni lo bula pasal ka neih duh loh em avangin ka tap hial a nih kha. Ani erawh chuan engkim hre vek chungin mi tha ber anga langin min hnem vel a. Ani hian min neih duh loh thu sawi se tunah hian pasal ka neih a ngai lo tur a nia. Duati tia ka dar a rawn chelh chuan a lama inherin a kut ka dara a nghah chu ka la thlah a. Chiang zet a min enin, I tan chuan Lalrinzuali ka ti hmak a, ka mitmeng a amah ka huatna lang chu a hrethiam a ni teh chek ang chu a kun a, a hmai a tuai puat a. Ka tihpalh ka tih hian min huatna kha reh phah lo ang tiraw? a tih chuan, Aw, ka ngaihthlak sian loh khawp pawhin sawi mah la ka huatna che hi reh lo ang ka tih khum salh a. A mitmengah chuan eng emaw lang zawk a, a bo leh nghal. Kan mi duh tak te huat nih chu va nuam lo ve, a tih chuan engtia dawn sawn tur nge ka hre lo. Min haw mah la kei chuan ka duh che, chu chu theihnghilh ngai suh. Engtik emaw chuan ka neih chhan che i la hrethiam mai ang a ti a. Kan mi duh te ai chuan min duh tu te in hlu zawk a nih chang a tam a nia, nupui atan hial a ka neih ngam che chuan ka duhna che hi a lem a ni lo tih hrethiam ang a tih chuan nui chungin min hrilh pangai nge min bem ka ti a. Chutia ka tih chuan a hma ka hmuh tir lai ang tho khan an nui leh tawh. A pahnihin tia min chhangin ka hma tak a rawn ṭhing ṭhi a. Duati a tih leh chuan Lalrinzuali ka lo ti vat a, a chang ṭha hle thung. Ka duat tur nui nia, ka tan chuan Duati ni. Ka insawifiahna i ngaithla rawh a ti chiah ti a, i eng insawifiahna chu nge ngaithla se min la ti a. Nangmah hma che i sial a, min duh vang maiin ka neih duh loh thu che leh Neih che ka hreh zia hre vek chungin min nei lui a, ka hrilh tawh che, kei chuan nawr luihna avangin pasal ka nei dawn tiin. Nang ve thung erawh chu tumahin an nawr lui ve lo che. Min neih duh loh thu kha sawi la, i chhungte hian rem an ti nghal ang a, kei pawhin ka neih che ngai lo vang. Ka huat che ngai lo bawk ang, mahse, nang chuan mahni hmasial takin nang nei tur che nawr ka ni tih hre reng chungin min nei lui a, eng chu nge sawifiah ngai? Ka ngaihtuah chhuah leh rual chuan thinrim avangin ka aw khur thei hial. Ka hma ṭhingṭhi mek chu thaw hak a, heti hi chuan eng kan ang thei dawn chuang lo, i thinrim reh hun ka nghak ang tia dingin ka chalah rawn fawp zauh a, a tih ka rin loh em avangin lo invenna chang pawh ka hre lo. Ani chu pindan aṭang chuan a chhuak a, rei lo te hnuah lo dak lehin inthlak tawh rawh a rawn ti a, ka melh rawm rawm lai chuan a kiai suk a nih chu. Zinga ka harh chuan ka sana ka en nghal a, dar nga pel awr a ni. Ka tho a, pindan chu ruak huai mai, ka pasal kha lo lut lo a nih hmel e. A hming lah ka theihnghilh daih zui, ka inphih fai a, tumah an la thawh ka rin lo vangin khumah bawk ka lawn leh a, muhil tawh lovin ka phone ka en thung. Daruk bawr velah chuan thawm a awm tan tawh vangin ka tho a, inhnuai lama ka chhuk chuan ka nu Ka pasal a nu chu lo che rak rak tawh, min hmuh chuan nui var var chung hian, I va tho hma ve, Hmingmuanah la tho na nge? tiin min zawt a, lu ka lo thing ringawt a. Ka nu bawk chuan lo thu rawh, thingpui ka lum a, a so tep a ti leh nghal a, nelawm hi ka ti em em. Thingpui kan in lai chuan ka pa pawh rawn tho chhuak ve a, ka nu ang tho va nelawm a ni, min be nghal bawrh bawrh mai, inleng an lo lut ṭak ṭak a, thingpui lumin ka buai hle, ka che chhia ang tih ka hlau a, Mahse va neih thlak takin ka che chhe lo hlauh. Inleng te pawh chuan min fak ve luam a, ka hmel that thu te hmai chhan a min hrilh chuan ka lai thei viau. Midang pawhin ka lai hmel an hmuh chuan min nuih leh thin a. Ka rinai takin ka mona in chu nuam ka ti a, ka mo tuk khatna nih vang nge tawngkam tha tak tak dawnsawn nuam tak tak bak ka dawng lo. Hmingmuana, ka pasal lah chu zing atangin a hmel a la lang lo hrim hrim a, chawi dawn chuan ka nuin a va mak e aw. Nupui neih tukah te chuan a rawn chhuak hma veng chu tih nak laiin inleng ho kha awm lo sela chuan ka hnuh thawhna rei tawh ang a ti mawlh mawlh a. A thinrim hmel teh reng nen ka lam a lo hawi chuan a hmel a dam thlap lawi a. Ka nu bawk chuan Rinte va kai tho mai teh a ti a, huphurh ru tak chuan pindan awmna lamah ka lut a, khawi pindan berah nge mut pawh ka hre lo. Pindan tinah chuan ka lut kual a, Hmingmuana chu ka hmu hauh lo. Ka nu awmna lamah chuan ka let a, Nu a mu tawh lo, ka hmu miah lo. Ka tih chuan ka nu chu meng phawk nasa mai. A chhuak a niang, inthlahrung tak chuan ka ti leh a. Aw, chaw chu ei phawt mai ang u, ka nu chuan a ti ta ngawt a. Kan pathum chuan dawhkan chu kan kil ho a. Ka nu leh pa te chuan Hmingmuana chanchin te chu min hrilh zui luam a. Induhna tel lo a innei kan ni tih an hre ve a. Ka dinhmun tur min hriat thiampui zia te sawiin an ni pawh keini ang tho a innei chhungte suih rem chawp an nih thu te chu min hrilh ve bawk. Kan inneih tirh kha chuan kan inngeih lo asin. Eng emaw hlekah rukin kan inkhak reng a, nui chungin ka nu zawk chuan a ti a. Ka pa pawh a nui ve leh vur vur thin. Tunah chuan nupa inngeih leh inhmai tak a ni tawh a, keini ve hi engtin nge kan awm Nileng mai chuan Hmingmuana chu lo haw lo a, inleng lo lut apiang mai chuan ka pasal awmna min zawt thin a, a nuam lo thin khawp mai. Tlai lama zanriah bawl hun a nih meuh chuan ka nu chu a ang hlak hlak tawh. Lo haw teh se, nupui neih tukah tunge chhuak daw daw zel nih a kha tawkin a ti leh thin. Zanrei dawn hnaiah Hmingmuana chu lo haw ve hram a, a inthlahrun hmel viau. Ka nu zawk chuan bul hmakin, Khawi lai nge va awm chawrh chawrh? a ti a, Hmingmuana erawh chuan a nu pawh en loin keimah min en reng a. A nu bawkin, Va inbual rawh, i inbual zawh chaw kan ei dawn nia, a ti leh a. Hmingmuana pawh pindan lamah chuan a lut zui a. Chaw kan ei laiin a nu leh pa chuan Hmingmuana chuan zilh mawlh mawlh a, engmah sawi loin a ngaithla ringawt a. Zing atangin i chhuak a, i chhuak tih lah kan hre lo. I tel loin Rintein inleng a dawn sawn a ngai a, a tan a nawm loh tur zia ngaihtuah lo mi. Mi nengthing hian ngaih i rin, a motuka a pasal chuan nilengin a chhuahsan an ti ang a, miin a chanchin sawi nuam an ti viau mai thei nia, bakah a rawn motukah te chuan a kianga awm tur i nia, a zah dawn teh reng nen, nanga pasal ber a innghahna leh thlamuanna tur ber lah i vak bo daih a, ka nu chuan a ti leh hlak hlak a. Hmingmuana chuan min lo en a, tihpalh hmui phun hian a ti zui a, ka chhang let hran lo a, ka ei zawm mawlh mawlh. Ni dangah chuan khatiang khan ti tawh lo ang che, mi inrinte in hmuh dan pawh dik loh phang asin, ka nu chuan a ti leh a. Nia Bawiha, i nu thusawi kha theihnghilh loh tum ang che. I nupui pawh awm nuamin i siam hleinem, ka pa chuan a lo ti ve bawk a. Hmingmuana chuan a nu leh pa chu a chhang let lo hrim hrim. Chhungkaw thenkhat chuan chawi lai hun hi inkawmkhawm nan te, inpawh taka inbiak nan te an hmang a, a then phei chuan ei lai mawlh mawlhin thu tha an inhrilh bakah an inzilh chang a tam a. Thenkhat thung chuan chawi laiin engmah an sawi lo a, ngawi rengin an ei thin. Tuna ka lawina te pawh hi chawi lai thu engkim sawi thin mi nih hmel e. Chawi kham chuan ka seng fel zung zung a, thleng ka sil chhung zawng chuan Hmingmuana chu ka bulah ding ve reng a. Engmah sawi lo a, ka thleng sil chu min en reng ringawt. Ka nu chuan thutkhawmna la lam Ka nu chuan thutkhawmna lam atangin Bawiha thingpui lo lum teh a ti a, Hmingmuana pawh chuan thingpui chu chhuang ve nghal mai a. Amah en hi chuan nu leh pa te thu awih tak a nih ka ring. Thleng ka sil zawh tawh avangin Hmingmuana thingpui lum chu ka pui a, a hang nge thlum an duh ang ka tih chuan no rawn lak pahin ka nu leh pa chuan a hang chauh an in thin a rawn ti a. No chawi chung chuan ka nu leh pa lam chu ka pan a, ka hmel an hmuh chuan an nui sang mai. Ka nu zawk chuan Kan hming muanawm a pui kha i tih tir vek lo nih kha mawle, thingpui lak pah chuan a ti a, ka nuih ringawt a, tawng tlem chu min ti ve ngawt ang ka ring. Mahse, sawi tur ka hre miau bawk si lo a ni. Ka awm ngai lohna awm ka nih vang a niang, ka thu te reng reng chu ka bet mang lo. Ka nu leh pan mut hnu chuan ka thaw huai a, hming muana nen chuan pindan lamah kan inzui a, inbual duh em min rawn melh pahin a ti a, lu ka bu nghat. Zing atang khan kan pindan lamah in luh pawh ka lut hman lo. Ka inbual zo ka chhuak chiah tiin ani pawh chu bualin lamah lut ve nghal a. Ka sam chu ka chhem ro tir a, ani chu mipa tih takah bualin a awm rei lo khawp mai. Kei pawh ka sam ka chhem ro zawh chuan khumah ka thu a. Ka thut fel rual rualin Hmingmuana chu ka hmaah chhuatah chuan a rawn ṭhing ṭhi a. A kutin ka khup chung deuh hlekah a rawn man nghal a. Phawk lutukin ka en, eng thil chiah nge tia tum ni? Engei tih ka tih chuan min vawnna lah chu ti nghet sauh a, ka tih palh a tih chuan a eng vang ber khan maw ka lo ti a, ka mit taka en chungin engkim vang khan a ti a, ka thin a rim leh ti tih der tawh. Mahse engmah ka sawi lo, sawi pawh ni la awmzia awm tawh dawn chuang lo. I thawh rual a ka hmel i hmuh chuan i thinrim ka hlau a, min haw rih bawk sia. Chumi vang chuan zingah khan ka chhuak a, min hmuh rual ai thinrimna phena rilru natna lo lang kha ka hmuh hmaih lo. Ina lai hmuh ka duh lo vangin ka inthiar fihlim san che. Midang ten an ngaihdan tur che ka lo ngaihtuah thleng tawh lo a, min ngaidam rawh a tih chuan engmah sawi tur ka hre lo. Ka sawn rawh, eng ang pawhin ngaihdam min dil mah la thleng tur ang chu thleng vek tawh. Ka ngaihdam leh ngaihdam loh che in awmzia nei lo tiin khumah chuan ka lawn kai a. A lakah hian hel reng tawh tur pawh ka nei lo, thil thleng tur zawng zawng a thleng vek tawh. Mahse a lakah hian that chhuah ve tawh chu sawi loh, ka hmuh piang hian ka thin a rim a. Ka laka inthlahrung taka awm hi hmuh nuam ka tih pawh a ni hran lo. Mahse hlimai chuan hetia awm hi ka duh zawk tho tho. Hmingmuana chu kal ta em pawh ka hre lo. Kan pindanah chuan eng thawm mah a awm lo. Ka ngaihtuahna ka kawm nasa aniang ka harh leh meuh chuan khu a lo var uar tawh a. Chet ka tum a, engemaw hian min khan bet run mai hian ka hria. Ka sir lam ka hawi chuan ka bulah lo mu ve reng a, min lo kuah chu niin a mu lai hmel chu ka en a, ka hmuh hmasak ber zan kha chuan ka nel ve hle anih kha. Khami zan khan engmah zep loin sawi chu ni ta se tunain ka huat kher ka ring lo. Engkim hre vek chunga engmah hre lo ang mai a awm avang khan a ni tunah pawh ka la huat em em ni. Min kuahna chu ka la sawn a, ka tho nghal a. Choka lama ka luh chuan ka nu chu a lo che hrat hrat tawh a, min hmuh rualin, Rinte, i tho tawih law, hei thingpui hi in nghal rawh tih leh thingpui min thlit chak chu rual a, ka inthlahrung viau. Thingpui no chu ka ban a, ka nu tho hma lutuk chu mak ka lo ti deuh a. Ani chuan ka ngaihtuahna chu hria ni teh chek ang chu. Kan upa ve deuh tawh a, mut kan am thei ta meuh lo. Zing lamah chuan i pasawma nen hian kan harh viau tawh zel a ti a, ka lo bu nghat nghat ringawt. Kan u chu ti ti siam siam a, kei pawhin thingpui ka lawm zawh chuan ka pui ve nghal a. Ka nu chuan mo ang ni loin a fanu ang mai min chei bawl a nuam ka ti. Engtikah nge i hna chu i chhunzawm leh ang a tih chuan kar thar lamah inzawm leh ka tum deuh. An lo buai viau hlawmin ka ring, tun kar erawh hi chu chawlh neih theih ve hun chhung tiin chawlh ka tum a ka ti a. Ka nu chu bu nghat nghat mai. Ka pa lo thawh chuan ka nuin thingpui a va pe a, an inhmangaih mai bakah an inkawm ngaih hmel viau. Hmingmuana pawh rawn tho a, ka hma chiah thutthleng rawn pawt chhuakin a thu a. Min en reng vang nge mawni, ka che khawr deuh tlat leh nghal. I tho nuam em? a tih chuan tawngka chhang loin ka buk khum nghat. Chhuan lamah chhuahpui che ka duh a, a tih chuan a lam chu ka hawi ve ta nge nge a. Ka peih loh hmel ka tih chuan lunghnur hmel zetin min melh a, min melh dan avang chuan nuam pawh ka ti lo, khawngaihin thil hrilh tur che ka nei a, ngen ngawl zet hian a ti leh a, hetah hian sawi mai la ka tih chuan lu a thing nghut nghut. A nu rawn lut hnenah, Nu, chhun lamah Duati ka chhuahpui dawn nia a tih chuan ka melh deuh kawk. Ka lo khawngaih hman ṭhelh a, ka chhan lehna tur pawh nghak lo a nu lo dil leh avang chuan ka ngei leh vek phah. Chhuak tak teh u, ina tawm ni len zawng Rintei tan pawh nuam lo vang, a nu chuan a lo ti ve a. A nu berin heti a tih tawh chuan kan chhuak ngei dawn a nih hmel. Chhun lamah chuan phur loh zetin ka insiam a, Hmingmuana erawh a phur hmel ngang mai. Ka hmuh hmasak ber tum ang khan a nui leh vur vur thei tawh. He nui hmel hi hmuh nuam ka ti, ka pasal ni lo hian ka thian ni zawk ta se, englai pawhin a nui hmel hi ka hmu duh ngeiin ka ring. Darthlalang hma ka thut lai chuan, I hman tep tawh em? Darthlalang chhan atanga min rawn en chung chuan a ti a. Rinzuali ka lo ti hmak thung. Ka hman chuan ka ding thar a, Ka chhuak rei peih lo nia tiin amah chu ka en a. Ka kal fo na hmun ka tlawhpui cheng a, kan thang rei lo ang a lo ti ve mai bawk. Kan pahniha kan chhuak chu tir lam chuan nuam tihna pawh ka nei lo a, a bike in kan inphur a, hmun hrang hrangah min hruai kual a, ka kal dawn a ka phur loh teh reng nen a nuam ka ti ta phian. Nurse tan chuan buai nat theih em avangin ka awel ve nia pawh mut leh ina chhungte bula awm ka thlan zawk thin avangin tunang hian ka chhuak vak khat a, hetia han chhuah takah chuan a lo nuam phian mai. Ka thawhna hospital kawta bike a tih din chuan mak ti zetin damdawiin lam chu ka thlir a, a bike a tih thih nghal avang chuan a ngaihna ka hre vak lem lo. Ka chhuk a, Hmingmuana pawh chu rawn chhuk ve tho. Ka kut chu chelin damdawiin lam chu a thlir a. Heta tang hian ka hmeichhe duh em em ka thlir thin, a hna kal lai te, a haw lai te a tih chuan mak ti zetin a lam chu ka hawi a, chutia dui neih chuan ngati nge min neih kher ka ti deuh ha a. Ani hi kei ang thoin a nu leh pa ten an nawr lui ve maw ni le? Mahse, a nu leh pa te kha chuan chutiang ti duh hmel an pu mang bawk si lo. Ka nei che lawm, a tih chuan ka meng kawk a, ka duh em em mai kha ka nupui tura an thlan a lo ni reng a. Ka nei ngei bawk che nih hi, a tih leh pawh chuan engmah sawina chang ka hre lo. Ka nupui tur i ni tih ka hriat khan ka lawm zia i hre lo ang, ka hmuh hmasak ber ni atang che khan ka vei tlat che a. In damdawiinah hian ka thianpa inhliam ka lo hruai a, nangmah hian i lo buaipui bawk a, ka mit i la a, ka haw hnu thleng khan ka ngaihtuah zui ta che a. Ka vei reng thin che, nang chuan i hre kher lo ang. Nangmah hmuh chak vang hrim hrim chein tuk tin tlai tinin damdawiin kawtah hian minute 20 chuang ka ding thin. Nghah chhuah chang che ka nei a, hmuh loh tawp chang che pawh ka nei fo. Ka nupui tur i ni tih ka hriat khan ka lawm takzet, mahse ka ngaihtuah a, ka duhzia che kha lo hrilh che ila tun ang hian kan inkar a hla kher lo maithei ni. Ka nupui tur i ni tih ka hriat khan ngaihzawng i neih leh neih loh te ka ngaihven a, a chhan chu ngaihzawng nei lai nih chuan i rilru hliam a ka nupui nih tir che ka tum lo. Chung lam khi tha ka ti dawn nge mipa ngaihven i lo nei lo a, chumi vanga nupui a neih che kha hnar lo ka ni. Nar chu sawi loh ka pawm em em zawk. Ka nupui nih tir che a duat leh hmangaih taka enkawl che kha ka duh a. Mahse nang lah chuan min la haw sia tiin an nui hak a, kan haw hnu thleng pawhin engmah kan sawi lo ve ve. Zan lama kan mut dawnah ani chuan Duati ka tih palh, pasal nei duh loh chung min nei a ngai a, mahse ka nei lo phal si lo che a. Ka hma ka sial tih ka hria, mahse tun bak hi chu mahni hma sial taka thil tih ka tum tawh lo. Min hmangaih turin nawr che ka tum lo a, mahse min hmangaih ngei theih nan erawh chuan theih tawp ka chhuah ang. Rei tak nghah ngai mah la, ka nghak mai ang che tiin min en a, min duh ni tih min melh danah chuan a chiang viau a, ka awm a nuam lo a, mahse ka thin erawh a rim tawh lo thung. Kan inneih hma zan khan engkim hrilh tur che ka nia, mahse ka insawi chuan nangmah hnem tur che lei kiang awm turin min duh dawn lo tih ka hriat avangin engmah ka sawi ta lo kha nia. Nangmah rilru na zeta zan thi mai awm ka hlau a, i pasal tur hre lo ang hmakin khatiang khan ka awm phah ta a ni. Hei hi min hriat sak la ka duh. Ka hmuh tirin ka vei nghal bur che a. Ka duh chho zel che a, ral atanga ka lo thlir thin che kha ka duh khawp lo ta hial a. Ka tan chuan i pawimawh lutuk, i hlimna ka tih chhiat sak che avangin ka tihpalh. I hlimna thlentu nih ngei ka tum tawh ang. Tunah chuan nupa kan ni tawh a, ka duh em em bawk che. Min la haw rih mah la, min huat tawh loh hun ka lo nghak ang. Min huat tawh loh hnuah pawh chuta tawp mai lo chuan khawngaihin ka duhna chei min chhan let sak ve ngei ang che. Thian anga bul tan phawt i duh pawhin ka pawm ang, ka nghak ang che. Mahse min innghah thlawn tir suh aw. Nghah chhuah ngei che ka duh. A rei leh rei loh lamah chuan i lo rei ta viau nih pawhin ka nghak thei che. Mahse min nghah chhuah tir ngei la, tiin ka chalah chuan a rawn fawp leh zauh a. Pasal ka nei atangin ka nu leh pa te in lamah ka la kal lo hrim hrim ka ngai thin viau. Ka nu nen chuan phone in kan inbe zeuh zeuh thin a, ka pa nen erawh vawikhat mah kan la inbe lo thung. Ka nu hnena ka pa in ka call a chhan duh ngai loh thu ka hrilh tum chuan a ngai lutuk che a, a biak che chuan a lung a len zual mai mai a hlau a, a la be duh lo che nih hi. Ni hi han ral se mah zawkin a rawn be mai ang che. Ni tin i pindan a lut a rei tak tak a thu thin alawm. A ngai lutuk che awm ngaihna hre lo a rawn ti a. Ka pa chu ka ngai nghal viau, ka lakah khan pa tha tak angin awm ngai lo mahsela ka zah dan leh hmangaih dan hi nep hauh lo. Englai pawhin ka pasal chu ka chungah tha em em reng a, a nu leh pa, ka nu leh pa ni ta te pawhin min duat viau. Hmingmuana chuan a sawi ang ngeiin ka hlimna tur nia hriat zawng zawng a ti thin a, ka hlimpui ve ta phian bawk. Hmingmuana hi famal a ni a, unau dang a neih loh vang hian a nu leh pa hian an ngaihtuah viau tih ka hria. Hmingmuana leh a pa hian inchhun fuh hle a, hmel lamah chuan a nu a chhun vak lem lo, mi ze lamah erawh a nu leh pa ze tha lai hi la kawp ve ve niin ka hria. Ka pa leh Hmingmuana hian hna pangai tak an chelh ve ve a, ka nu erawh chuan in lamah a lo awm thung a, a changin thawmhnaw a ṭhui ve leh zauh ṭhin. Ka awm tirh a ka inthlahrun a, ka tlang nel loh teh reng nen ka awm rei hnu chuan nuam ka tiin ka tlang nel ve ta viau bawk. Ka nu rawngbâwl puih phei chu ka hna pakhat ang maiin ka ngai tawh. Ka nu avang hian min hringtu ka nu ka ngaihna pawh tlemin a zia deuh. A chhan chu kianga ka awm hian min hringtu ka nu kianga awm anga ka inngaih vang a ni. Kei chuan hna la ṭan lo mai la, ka pasal erawh chuan hna a kal chhunzawm leh tawh a. Ka pa nen hian an thawhna hmun a inang lo hle ni ngei ang. Motor hran hian an kal mai zel. Hmingmuana hna atanga rawn ban hian thil eng eng emaw hi min lo hawn thin a. A naupang chhia ka tihsak tum chuan i ta tur thil lei tura din ringawt pawh i nuam ka ti a. I tana thil lo hawn phei chu nuam ka ti lutuk. Chuvang chuan la mai mai rawh min ti nih kha. Ka nupui duh em em nu hi nurse a ni sia. I hna hahthlak bawk nen eitur tha tinreng i ei a ngai tiin a chang phei chuan eitur hrisel thei leh thil dangte i rawn hawn leh nawlh zel. Ka awm rei ve tial tial a, in lam ka ngaihna chu la reh lo mah se, tuna ka awmnaah hian nuam ka ti ve tawh viau a. Ka seilenna in a nih loh vangin inthlahrun chang chu awm ve thin mah se, in dangah phei chuan awm ila tuna ka awm ang hian ka awm ngam pawhin ka ring lo a. Hetia ka awm ngam chhan bulpui ber chu ka pasal leh a chhungte hi an fel em vang a ni. Naktuk mai hian ka hna ka chhunzawm leh tawh dawn a, ka pasal pawhin a office kalpa min thlah tum bawk. Nupa kan nih miau vangin khum khatah kan mu a, mahse kan intawk ngai lo, khum a zau tha a, a laiah lukham ka dah zel bawk. Hmingmuana pawhin nui chungin i mut laiin ka dawlh dawn che pawh a ni hlei lo. Kan inkara lukham dah hian awmzia nei hran lo, ka duh chuan zan laiah lukham chu ka la daih thei ti thin. Mahse lukham ka dah hian ka thla muang riau zel thung. Ka mut dawnin ani chuan Duati min la huai em a rawn ti a. Ka awm dan atang khan ka haw tawh lo tih chu hrethiam tho tih ka hria a. Amah ka en chuan a zangthal zawnga muin a kut a lukham a, in chung chu en reng bawk. Ka haw tawh hran lo che ka tih chuan rang tak maiin ka lam a rawn hawi a, a hmela hlimna lang chu hmuh hmaih lo chiang tak ka ni. Ka ka ngei a ka huat tawh loh thu ka sawi hun a lo ngai chang reng thin emaw ni le? Hmingmuana hi ka huat reng a ngaihna ka hre tawh lo a, ka laka tha em em reng a, ka huat chhan pawh ka pasal tur a ni tih ka laka zep vang leh engmah hre lo anga a awm vanga hua kha ka nia. Ani lain engkim a sawi fiah vek tawh a, huat rengna chhan tur ka nei tawh lo a ni. Thian angin awm rih la ka tih chuan nui chung hian a lu a bu a, a hlim hmel chu hmuh nuam ka ti. I thian tha tak ka niang. Chu ai thui kaiin huam hunah pawi tan thian tha tak ni chungin Ka duhna che ka lantir ve thei tawh anga a tih chuan ka chhang let tawh lo. Zing lamah chuan ka tho nuam khawp mai a, ni tam tak hnuah hna ka chhunzawm leh tawh dawn a nia. Ka phur viau a, mahse an chhunzawm leh chiai la chu a hahthlak leh viau ang. Ka nu nen rawn kan bawl dun a, ka nu bula ka awm hian min hringtu ka nu tak tak bula ka awm lai a, ka hlim ang khan a kiangah pawhin ka thla muangin ka hlim thin. Dar riata hna tan tur a nih avangin chaw pawh ka ei ve lo a, ka nu ka hrilh khan Chuti nih chuan zing lam chu ei hma kan tum tawh dawn nia, chawkil ho hian chhungkua chu kan inpawh thin a nia a ti nih kha. Kei pawhin a dik ka ti viau, chawbel khat zen ho na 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 chu midang chawbel kan zen pui loh te nen ai chuan kan inpawh zawk nge nge lo awm le. Ka insiam laia Hmingmuana lo lut chuan i nurse kawr kha i hak hunah chuan duhtu chen lo lang anga i zungbun kha i hmuh tir zel mai dawn nia a rawn ti a. Chutia ti avang chuan ka nui chhuak deuh hak a, ka lak loh zia hi hre lo ni ngei ngei ang. Hmingmuana chuan bike a min thlah loin motor zawkin min thlah a, kawnga kan tlan laiin Muani ka bia a, a lo la har lo khawp mai. Hna chu i rawn zawm leh tawh dawn ta em a lo ti nghal var a. Aw, kan lo kal mek ka tih chuan kan a ni tiin a rawn nui kar kar. In romantic scene tur zawng zawng kan inbiak chhung hian a ral palh ange kawtah ka lo nghah ang che. I aiin ka thlen hma ka ring tih leh phone chu hang up a rual a. I phur hmel pawh hmuh a nuam viau lawm le ka pasal chuan a lo ti a. Ni tam tak hnua hna han thawh zawm leh tawh leh puih ngai te pui thei tawh tura ka awm leh tur chu phur awm ve lawm ka lo ti ringawt a. Ka thlan chhan che chuti khan i hre mai em a tih chuan a ngaihna hre lo zetin eng chu maw ka ti ha a. Engtikah emaw i la hrethiam mai ang tih zawngin min chhang thung. Damdawiin kawt kan thlen chuan Hmingmuana chu chhuk a tum a, ka dang vat a. Ti duh suh keimahin ka chhuk thei tiin ka nuih var var a, chhuah lui a tum ta bik lo. I night lo turah ka ngai, i hman hunah min rawn hrilh la ka lo lam mai ang che tih chuan taxi te pawh tam a ka ti a, ani chuan ka awm hi ka lo lam thei che lawm, lungawi hmel vak lo hian a ti a. I thian anga min ngaih chuan ka thusawi hi zawm rawh. I kal lam leh haw lam chu ka mawhphurhnaah ka ngai che. I nunah rawn inrawlh lutuk ka tum lo. A tul chang chu awm ang, mahse na zawnga rawn inrawlh ka tum lo a nia. Chuvang chuan ka sawi chhun tlem teh tali chu zawm ve turin ka duh che, a ti duh a. Sawi tur reng reng ka hre ve leh tawh lo. I ti ang tiraw? I ban hunah min rawn hrilh ang tiraw? a tih chuan lu ka bu ta nghat a, Hmingmuana pawh nui leh tawh. Car atang chuan ka chhuk a, damdawiin kawtah Muani lo ding reng tawh a. Kan pahnih chuan damdawiin chhungah kan lut a, kan hming kan ziah fel hnuin staff room lam kan pan nghal a. Muani chuan, I pasal chanchin min hrilh ve la, phur hmel zet hian a ti a. Kei pawhin tha takin ka hrilh a. Kan inneih hma tang daih a, min lo duh tawh thu te ka sawi chuan a biak dawm meuhin a va sial rem rem ve a ti hliai. A hmel lah kha chhe si lo a, I pasal a ni tawh bawk a, a rang lamin duh ve tum rawh. I duh hma poh leh i hlimin i nuam sa hma ni mai a, a ti nghal siam siam. Kei ai chuan a phur a nih dawn hi. Muani nen kan inthlak zawh chuan kan duty na tur lam kan pan a, vawiin chuan kan pahnihin counter ah kan thu dawn a. Kan pahniha kan inkawp theih ni hi chuan a nuam vel vek zel. Damlo lo lut thar an awm mang lo a, kan awl phian. Ward lah chu doctor leh nurse dang ten an fang a, keini chu kan awl phian. Muani chuan a khat tawkin Hmingmuana chanchin chu min sawipui leh thin a. I pasal chu nei lo se ka star duh hrim hrim ang, a nui kha mawi ka ti. Engtik emaw Chawiah min la sawm ula tha ang a nih loh pawhin keimah zawkin in nupain chawiah ka sawm ang cheu a ti bawrh bawrh a. Damlo serious an awm vak lo vang leh kan awl ve ni tak a nih avangin dar 12 leh a chanve velah chuan chhun chawlh kan nei thei mai a, ni danga kan buai zual ni chuan dar hnih tlanga kan chawlh ve thei chauh chang te pawh a awm thin. Muani nen chuan canteen lam panin kan inzui a, eitur ka lam laiin a ni ve thung chuan thutna tur a lo melh a. Eitur keng chung chuan Muani thutna lo hauhna lamah chuan ka kal a, ka thut hnu rei lo te ah doctor thar an lak belh dawn kha i hria em? Keimahni department lamah hian a nia, i hriat angin emergency a mi zai ngaih changin doctor an indaih lo theih em hi, doctor thar an lak belh dawn, tlangval a ni se aw a ti vang vang a, kei erawh chuan patling bak an rawn lak belh ka ring lo thung. Doctor thar chu lo thawk ta teh reng pawh ni se la eng atang i tih chuan ang ka tih chuan hna kal ti nuam tu ni mai lawm, a ward fang te hi zui ve thin ila a ei lai thulh meuh chuan a ti a, a va han buaithlak thin e aw, bialpa nei lai awm hian awm ve thin rawh ka tih chuan a hunah te chuan awm mai zel e, englai pawh bialpa nei em em anga awm reng te chu tha lo, bialpa nei anga awm hun leh nei lo anga awm hun hriat a ngai lawm a ti zuah zuah chuan beidawng zetin ka thaw hak a. Chutia thil eia kan thut lai chuan Doctor Sammy-a rawn kal a, kan bulah rawn thut pahin i reh rei lutuk a, kan lo ngai hman tawh che lawm a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Ani hi a la tlangval a, nikum hmasa atang mai khan hetain a rawn thawk tan a, a rawn thawh hma atang daih tawh khan keini chu kan lo thawk ve tawh thung. A lo thawh tirin a inthlahrun hmel viau a, kan innel chho a, kan han inkawm tak tak a, a lo inthlahrung reng reng lo, a tawng duh a, a hlim sang reng a, a harh ru phian mai bawk. Ka awm loh chhunga nuam i tih zia muanin a lo sawi zo chiah sin ka tih chuan a kut tang el chung hian a awi awm a nih chu. Tum khat dam lo ka zai tumin nangmai maw ka ti thut a, ka ṭah chiam lo chauh a ni tih chuan a hnungah chuan ka chum pawp a, ti awm a lo thei lutuk. Nge mawn le, ka ngaih vang chein dam lo kha nangmah hmuin ka hmu lo awm a la ti ṭal a, ka van ngei tak. Thil ka nei zawh chuan kan duty na ngaiah bawk Muani nen kan let leh a, Damlo an awm lo bawk nen kan titi dun mawlh mawlh a, chutia kan lo titi lai chuan damlo pakhat hi an rawn hruai a, a vial ngawlh ngawlh a, a tap reng bawk. Muani nen kan tho vat a, a lo hruaitu nu chuan nurse hmanhmawh ro, a pum hi na rei tawh lutuk a, a tih chuan Muani nen chuan kan che nghal zung zung a. Damlo chu damdawi hmangin chiu kan tum a, a tal nasa mai. A rawn hruaitu chuan Bawihte, i damna tur alawm, i kut kha dawh tha rawh le, tiin a sam a chul sak a. Kan damlo ber pawh chuan a kut chu a rawn dawh tha ve leh mai bawk. A hnu rei vak loah damlo chu a zia tan ta nge ni? A vial ngaih ngaih tawh lova a hahdam hmel ta huai hian ka hria. Chutia kan lo awmkhawmna lamah chuan mipa lian zet hi a rawn tlan phei a, kan bulah ding chawt a, Nu, enge an? tih leh damlo chu chal a fawh sak a rual a. Damlo pawh chuan mipa chu nuih sen sen a. Ka rosang zual a lo thleng e tiin a thu chhuak a, a kut a beng nghal thak thak bawk. Rawn hruaitu chuan, A tha tawh, tunah chuan na nei tawh lo, tiin a chhang a. Chupa chuan, Nidangah chuan nangmah buaipui tawh loin min ko thin rawh. I fapa ka awm ve reng a, nangmahin mang ang takin engmah ti tawh lo turin ka duh che nia, a ti charh charh a. Nia, ka lo mang ang lutuk a, lo biakna chang che pawh ka lo hre lo nih kha, nu chuan a ti zui ve mai a. Mipa chu ka lo en reng a, ka hmuh tawh hnu ni tlatin ka hria. Chutah mipa khan damlo chuanin U haw tawh ang aw a han ti a, damlo pawh chuan Awle, inah kan haw dawn phur hmel zet hian a ti a, damlo chu kan u daih nih ka ring. A awmdan chu ka lainat tak zet a, a hmel a tha si a, voh bik ni lo sela chuan tun ai fe hian hma hun a nei eng awm si a. Mipa kha ka lam lo hawiin a nui suk a, a hmel hi ka hre tawh a ni. Hmanah Restaurant-a mipa thinchhe lutuk leh hlauhawm tak mai kha a ni. Ka kut atanga Tissue paper la tu ngei kha, kha tih lai kha chuan ramsa ko ham lutuk mai ang kha a ni a, tunah lah mi hmangaihna ngah hmel tak a ang lawi si a, khawi zawk hi nge mi zia dik tak ni ang, ka hmuh tir lai ang mai khan ka lungphu te chu an la rang zui a, an kal hnu thleng pawh chuan ka mitthla a hmel kha a cham reng a, a mitmeng kha hriatthiam ka chak tak zet, engvang nge tih phei chu ka hre lo, ka hmuh tir pawh khan A kal liam hnu thleng pawhin ka lungphu kha pangai hlei thei meuh lo a nih kha. Tunah pawh a hmaa ka awm ang tho khan a ni ka la awm ni. Ka hmuh hmasak tuma zia leh tuna zia inpersan em avang hian nge mawni ka ngaihtuahna luah tlat a, ka hmuh hmasak tuma ka kuta tissue rawn bana a kam sir thia hruk lai te khan tum loh deuhin Ka mitthla a lo lang thin a, nichin an chhuah dawn pawh khan rawn leh hawi meuhin an kiai deuh suk a nih kha. Engvanga ka ngaihtuahna chhuahsan thei reng reng lo nge maw nih le? Tlai lam dar nga leh chanve bawr velah Hmingmuana chu ka text a, kan ban theih tep tawh thu ka va hrilh a ni. Ka phone pawh chu en tawh lem loin ka khup thak a, I pasal hming kha ka theihnghilh daih Muanin a lo tih chuan hming Muana a nih thu ka lo hrilh mai a. A lo lam dawn che em? a tih leh chuan min lo lam ka rin thu ka hrilh a, phur hmel zet hian a lan dan pawh ka hre mumal tawh lo, ka en chiang duh nia aw, nui var var chung hian a ti a. Kan haw theih chuan phur zetin staff room lamah inthlak turin kan lut a, zan lama duty tur thenkhat pawh an lo inthlak ve mawlh mawlh tawh. Kan inthlak zawh chuan damdawiin kan chhuahsan a, Muani chuan ka kutah a vuan taih a, Hmingmuana chu min hmuhpui a tum ruh hmel hle. A scooty rawn keng a, Hmingmuana min hmuhpui hnuah scooty awmna lam pan a tum chauh a ni. Kawtah chuan kan pa chu a motor nghengin a lo ding a, min lo hmuh chuan kut a rawn vai zauh a. Muani zawk chuan rang zetin Hmingmuana lam pan chuan min kai dawr dawr a, Hmingmuana awmna zawn kan thlen chuan, Min la hria em? In inneih nia mo thiana ka ṭan kha, Muani chuan a ti nghal a. Ka nupui thian ṭha ber chu ka theihnghilh thei nang, Hmingmuana pawh chuan a lo ti ve mai a. A nui vur vur bawk, Ka thian nui lo duat hle ang che, i ti ṭah vaih chuan ka nasa dawn teh mai nia. Ti hlim reng ang che, Muanin a tih leh chuan ṭul ka ti lo khawp a. A nuih reng ka duh lawm, a hlim nan chuan eng pawh ka ti ang. Hmingmuana chuan thu tak zet hian a ti a, Muani pawhin nui var var chungin, Chuti chu ka kal hrang dawn, ka thusawi kha theihnghilh ngai suh ang che. A hlim reng a ngai nia tih leh ban vaia min inher san a rual a, garage lam pan chuan a kal ta nal nal a. Hmangaihna mak bung thumna. Hmingmuana chu nui vur vur a, I thiannu chuan i hma ngai hle mai a, a ti a. Lu ka bu ve mai. Muani hi chuan ka hlim lo hlau viau thin reng a ni. Kei aiin kum khatin a u zawk a, engkimah min dawm thiam a, min duhsak thin viau bawk. Hmingmuana'n motor kawngka min hawnsak lai chuan hmeichhe hmeltha ve tak hi kan lam panin a rawn kal hlawk hlawk a. Kan zawn a lo thlen rualin duat ka ngai tawh lutuk che tih leh Hmingmuana chu rawn kuah rual a, a ngaihna ka hre lo viau. Min thlah teh Hmingmuana chuan nem lem lo zet hian a ti a, min biak thin laia a awka leh tuna hmeichhia biak dan chu inthlau tak a ni. Ai, ka ti palh, i phal lo chung ram dangah khan awm miah lo tur ka nia, ka chungah thinrim tawh suh, ka tan a nuam lo, a hreawm lutuk. Hmeichhia zawk chuan tiin nghet leh zualin Hmingmuana chu a kuah a, kei erawh a ngaihna hre lem lo zetin an kiangah chuan ka lo ding thung. Hmingmuana chuan hmeichhia chu nawr sawn dawr a, Ruth, a tawk! a ti deuh hmak a. A hmelah chuan lungawi lohna emaw thinrim hmel a lang lo a, chutih rual chuan hlim hmel pawh a pu chuang lo. Kan tawp tih chu kan chian dun viau kha, a ti leh hmak a. He nu biak ang hian min be ve se chuan nuam lo ka ti ngawt ang. Aih, ka tih palh, tih palh lutuk, i duh loh zawng thil engmah ka ti leh tawh lo ang, a ti leh a, Hmingmuana erawh thaw hak a. Kan tawp chhan chu kan chian dun viau kha, lo let leh tum tawh suh, Hmingmuana chuan a ti leh a. I tel loin ka awm thei lo, nang pawh ka tel loin i awm thei hek lo, Ruti chuan a ti leh a. Hmingmuana chu nui suk mai. I tel loin ka awm thei lo maw? tiin Ruti mitah chuan chiang zet hian a en a. Ruti buk nghat chuan i hre sual. I tel lovin ka awm thei khawp mai. Hma lam ka pansan tawh che, nupui ka nei tawh tih leh ka kawnga chel a rual a. Ruti hmelah chuan natna ni awm tak a rawn lang zawk a, mahse bo leh nghal. Ka awi ring miah suh, min tih nat vei duh vangin dawt i sawi mai mai nih kha, Ruti chuan a ti a, a hmelah chuan Hmingmuana a duh zia chiang takin a lang a. Engvanga inthen nge maw an nih le? Ka nupui ngei a nih hi. Ka tana hmeichhe awm chhun a ni bawk tiin Hmingmuana chuan ka kut vei lam chu a dawm a ti hian kan inneih zung bun i hmu tiraw? Kan kalsan tawh ang che tiin motor ah chuan min nawr lut a, ani pawh driver seat ah chuan a thu lut ve nghal bawk. Ruth-i chu ding reng a, keini pahnih chu min en reng mai. Hmingmuana chuan motor chu tinungin min tlanpui a, Rei pawh kan tlan hmain a steering huamna lam zawk chuan ka kutah rawn vuan a. Duati, Ruth-i avanga nei che ka ni lo ania. Ka neih chhan che chu chiang taka ka hrilh tawh che kha tiin ka kut a humna chu a ti nghet sauh a. A bak, engmah sawi tawh lo. In kan thlen thleng chuan a tawng leh ta lova, a ngui riau hian ka hria. A bialnu hlui Ruth-i nen an chanchin te, an inthen dan te chu hriat chak viau mai la, a sawi hmasak si loh chuan ka zawt ngam si lo. Ani lah hian a sawi hmel bawk si lo. Ka ban tlai em avang chuan nuam lo chu ka ti ve hle a, ka thu la ni bawk si lo. Mahni in tak tak a nih loh avang hian inthlahrun chu na ve khawp mai. Ka nu nen chawi kan siam lai chuan, Nu, vawiin lo i lo buai viau em? ka ti thla rawk a. Ka nu chuan min hriatthiam hmel zetin, Buai teh nang. I rawn awm hma zawng pawhin ka kut vek tho a ni thin alawm, nui chung hian a lo ti a. Duh hun hun a haw thei ka ni bawk si lo a, zanriah te pawh nangmah i buaipui a ngai dawn sia ka ti leh a. Hnathawk a chhuak i nia, thil tul lo avanga lo haw tlai pawh i ni lo a. Inthlahrun phah nan te i lo hmang ange, ka peih tawh loh hunah chuan awmpui te pawh kan la mai ang. Nuam lo tih phah nan hmang suh ang che a ti a, awm pawh nuam huai mai. Zanriah kan kil thleng chuan Hmingmuana lah chu la ngawi a, a nuam lem lo. Chutia Hmingmuana ber a awm avang chuan Ruth-i nen an chanchin chu hriat belh ka changna a zual sauh leh nghal a. Heti taka tingui theitu chu a tan a la pawimawh hle ni ngei ang. Engvanga inthen nge maw an nih reng reng le? Zanriah kan ei kham chuan thleng vel chu sengin ka sil zung zung a. Nilai zan a nih avangin ka nu leh pa chuan inkhawm tumin an insiam nghal a, keini erawh kan inkhawm dawn lo thung. Ka nu leh pa an kal fel rualin thleng ka sil zo ve chiah a, pindan lam ka pan zui nghal bawk. Hmingmuana chuan laptop a lo en a, ka lut tih pawh a hre lo. Kei pawhin be lem loin ka thawmhnaw hak thlak tur leh towel ka la a, bualin lam ka pan ve nghal bawk. Ka inbual lai lah chuan Hmingmuana leh Ruth-i chanchin chu ka zel din chiam a, engmah ngaihtuah chhuah erawh ka nei lo thung. Hetia Hmingmuana bial nu hlui lo lan tak avanga Hmingmuana chungchang vel ka ngaihtuah a, ka ngaihven viau hi chhan awm pawh ka hre lo. Mahse ni danga min tihhlim tum reng thin tu hlim loh tak em avanga ngaihtuah te pawh ka nih ka ring. Khumah chuan thuin ka phone ka bih a, a kha tawkin Hmingmuana chu ka en leh thin bawk. Ani erawh a hna lama insawr bing nge thil dang a ngaihtuah tih pawh a hmel lan dan atang mai chuan a hriat theih loh. Kei lah tapek chuan a bialnu hlui nen an inthen chhan chu ka hre chak zek zek mai lehnghal. Engtin pawhin a inthen chhan chu han zel din ve mai la, ka hre dawn chuang lo tiin hospital a ka duty dan tur chu ka en vel a, chutia phone ka bih reng lai chuan a lo ri thut a, ka phu deuh zawk mai. Mi lo betu ka en chuan Nunsanga lo ni, engvanga min rawn bia nge nih tih chu ka hre nghal mai. Ka lak rual chuan in inti thiam lo leh tawh mi ka ti nghal a, chutia ka ti avang chuan lehlama mi chu nui deuh hak a, an pahnihin karah hian puarak ka ni ve ziah. An inngaihzawn hma tang tawh khan an puarakah ka tang tawh a, tun thlengin ka la tang zel chu nih hi. Min sawipui leh mai loh chuan Nunsanga chuan a rawn ti ta nge nge a, a chhan leh vang te rawn sawi zawh chuan kan dah zui ve mai a, kei pawhin ka theihnghilh hmain tiin Muani chu ka call a, a chhang har hran lo. A buai leh buai loh te ka zawt a, a buai loh thu min chhan chuan ka call chhan ber chu ka sawi nghal zung zung a. A tih lam chuan hel ve deuh mahse ka sawi fiah takah chuan ani pawh lungawi niang chu A biak tur thu a rawn sawi a, call pawh chu kan ti tawp zui ve nghal mai bawk. An pahnih hian inngaihzawnna kawngah rinawm dun hle mah se, thil an sawi nghal mai thin lo vang hian an buai leh nge nge thin. Heti an buai tum lah hian a tu zawk mah hian be hmasatu leh ngaithlatu nih an tum ngai lo a, ka sawi nei erawh chuan tha takin an ngaithla leh mai a, an mak ka ti thin. An pahnih lak atanga ka hriat tak chu inngaihzawnnaah chuan inrintawnna a pawimawh a, chutih rual chuan Rinna ringawt chu awmze nei lo mai a ni. Thil dang ngai tam tak a awm a, chung ho zingah chuan inpawh taka engkim kan sawi dun theih leh zep then neih loh te pawh hi a tel. Intihthiam loh tum te pawh hian be hmasatu nih hreh lo a tha a, tin, chu mai bakah insawifiah a duh chuan ngaihthlak sak ngei hi tha bawk. Awlsam taka chinfel theih mai buaina hi kan ngaihthlak duh loh vang leh kan thinlung kan tihkhauh luih thin avang hian chinfel harsa taka chan phah thin. Chuvang chuan ngaithlatu ni leh be hmasatu nih hi tlawm a la lo a, hreh loh tur a ni. Hmingmuana chu laptop hmaah chuan a la thu ta reng a, mut a la tum lo nih hmel. Kei erawh chuan ka phone charge in khumah ka inthawlh than a, Muani leh Nunsanga inkawp dan vel leh an kar vel ka ngaihtuah rauh rauh lai chuan ka mut a rawn chhuak ta chiai chiai a. Zinga ka harh chuan Hmingmuana chu lo awm tawh lo a, ka sana bun lai chu ka en a, dar ngal a pel lo deuh. Tunang huna Hmingmuana tho chu mak ka ti deuh a, ni dangah tho tlai ni hran lo a, mahse thawh hun chat chat ah a tho thin. Kan pindan chu chhuahsanin choka lam ka pan a, choka ka luh chuan Hmingmuana lo che mek ka hmu hmasa ber a, a che reng reng chu a phur hmel em em vek a. Ani ka hriat thin kha Ka hmu leh ta ni maiin ka hria. Min lo hmuh chuan min nuih var var a, lo thu rawh. Kha thingpui te kha lo inthlit la tiin thingpui no min pe a. Chutia che vel leh phur hmel lutuk chuan min thawng em a, engmah tihna chang ka hre lo. Engati nge phung hmu ang mai a i awm a? a ti leh takah chuan, Ngati nge phur viau na chhan tur a awm ami? ka ti ta ngawt a. Heti em em a zing kar atang han phur mai chu ka hrilh theihnghilh che ni maw? Vawiin hi Ka nu pian cham a nia a tih chuan ka bu ve nghat a. Ka nu pianchamah chuan rawng ka bawl sak ziah lawm a tih leh chuan a fel ka ti takzet. Ka pui ve thei che ngem ka tih chuan ka nu chuan i ei siam a ngaina thei lutuk alawm, kan nupa kan siam dun phei chu ngaina leh zual ngawt ang tiin a che sur sur a. Chutia a hlim leh phur hmel chu hmuh nuam ka lo ti ve em em ringawt. Chaw ka nei lai te chuan ka nu pawh chu ni dang zawng aiin a hlimin ka hria. A chang chuan he in hi ka in tak ai nuam zawk tih chang ka nei fo thin. Kan inah kha chuan ka pa nen kan kar kha hla riau khan ka hre thin a. Ka nu nen inhnaih taka kan awm theih laiin ka pa ve thung erawh chuan kan pahniha inkarah daidanna bang lian tak a siam a, kan inpawh ve thei tak tak ngai lo. He inah erawh hi chuan tu pawh an inpawh tlang a, kan karah daidanna engmah a awm lo a, chumi avanga kei pawhin nuam tih chu ka niin ka hria. Chawikham chuan Hmingmuana nen insiam turin pindan lam kan pan a, kei chu damdawi in lama inthlak leh tho tur ka nih vangin in uluk em em ka ngai hran lo a, ani pawh a inpeih har lem lo a, necktie rawn keng a, Duati min suihsak dawn em ni a tih chuan kan melh te te phawt a, ni dangah pawh a maina suih thin reng a, vawiina taka suihsak a ti deuh kher chu ka ngei lek lek a ni. Ka ngaihtuahna hria ni awm hremin ka nupui ka mamawh hun che min pui thin tur i nih kha nui chung chuan a ti a. A necktie chu laiin ka suihsak a, vawiin kher a suihsak i duh ṭal le ka ti hram a. Ka suihsak zawh chuan kal mai ka tum a, ka chal a rawn fawh zauh chuan ka ding khawng lah mai. Khatei chet tawh loh hram kha ka beisei tiin khumah ka thu a, nupa kan ni tih chu ka hria mahse tunah chuan a lakah hian thian feeling bak engmah ka nei lo a, heti hian awm fo lo se ka la duh a ni. Tipa lutuk ka insum hman lo a ni, i inpeih hun ka nghak ang che. Ka hma ṭhingṭhi chung chuan ka kut a vuan a, ka lama lo pan lai leh a ṭhingṭhit lai ka hre lo. Ani hi ka pasal ka dam chhung zawnga ka kawppui tur a ni tawh a, hetia awm reng tur kan ni lo. Kei pawh hian tuna ka awm dan hi ka thlak deuh a ngai a, kan hlim tlan ve ve nan kei pawh ka pawimawh duh ve ka tum a ngai tawhin ka hria. Damdawiin kawt thleng min thlah a, In haw dawnah min lo bial a, ka lo lam leng che tih pahin kut min vai khum zauh a, tlan chhuah rual a. Kei pawh damdawiin chhung lamah chuan ka lut ve nghal bawk. Muani la thlen ve lo vangin hming pawh la ziak loin ka nghak a, rei nghah pawh ngai hran lo. A lo thlen chuan hming kan ziak a, Kan thawmhnaw thlak turin staff room kan pan zui nghal bawk. Zanin atangin ka night dawn a, ka ning tak tak a ni tiin a thawmhnaw thlak mawlh mawlh a. Kei pawh naktuk atangin ka night ve dawn tho lawm ka tih chuan a nui a, ni dawn tak e. Zovani te thian ho chiah ka lo ngaihtuah a, zanin atangin amah Zovani ber hi night tan dawn a, kan inmil lo si ka ning lutuk i awm ve chuan a zia ta lang chu a ti a, a hmel pawh nung deuh sar mai. Ngatinge zanin atanga night tur si rawn kal a ka tih chuan Ka lo hrilh lo che ni maw? U Hmai ai ka rawn kal a nih hi. Chuan, inrinni ka day ni turah ka ai awh ve thung dawn a, zan lam tlang nghal turin a ti a. U Hmai tih hi nurse kan senior a ni a, kan thawh tera min be tlang nel ber tu a ni a, keini pawhin kan senior ang ni lovin u ang maiin kan en a ni. Naktuk atangin doctor thar kan neih dawn kha i hria em? Neurosurgeon a nia, kan department lam mi tur la ni zui a tih chuan thil te i hre thei bik chiah, thinchhe deuh te i nia nge? Tar lampang dul ngah deuh ler deuh nih chuan a pawi khawp ang ka ti a, ka rilru tak tak a ni. Doctor ler ve deuh te ka ngei tlat zel a, an lo thawh loh nan ka tawngtai nasa thei viau. Teuh lo lutuk, a la naupang lutuk tlangval a la nia maw? A thin erawh a chhe viau. Thiamna lamah lah a inzir hlim e ti loin a hming a chher nasa viau tawn tia. A hming kha ka theihnghilh daih lawm, sawi hmaih theih loh chu a hmeltha a pa lutuk. A thinchhiatna tak hian a ti lang attractive zual bawk sia a tih chuan ka beng thawr a, I ler thei lutuk, Nunsanga hi ka khawngaih thin, i ler si a duh ve bawk che sia tiin ka ner nang nang a. Ka rinawm tho lawm, chuan doctor thar chu maw a thawhna hmasa pawh nurse ten an star thei hlawm lutuk an tia. Doctor ber lah khan tumah ngaihven ngai bawk si lo a, a cool over a ti leh zat zat a, engtinge maw chungte chu lo hriat leh hman vek ni. Doctor thar chu sawi lo teh, Doctor Reman uat fanpui leh che chak tawh ngawt ang ka ti ta daih a. Chutia ka sawi takah chuan Muani pawh chuan ner nang nang a. A ler si e, mite i be leh sur sur ang a. Ka dawh theih chin piah lama thlen vaih chuan a nupui hnenah ka hek khawp ang tiin staff room atang chuan min kai chhuak a. Doctor Rema chu lo vei thauh thauh tawh a, E, kha in va mawi leh tawh ve, nui chung hian Zovani te thian ho chu a fiam a. Kei leh Muani chu kan ner nasa mai. Zovani te lah chuan nui har har a, mi pa ni tih an hre reng. Chuti chung chuan an chhaih vel thin a, an in an chhaih chang pawh hian huanga awm chu sawi loh an lawm hmel em em zel a. Hei vang hian Doctor pawh a pawng pawrh sauh niin ka hre thin. Nimin lama kan awl nen vawiin lam chu damlo lo inluh chhawk zut mai hi ni a, keini pawh kan buai khawp mai. Chhuan thil kan ei ve theih meuh chuan sana in dar hnih lo kawk va tawh a. Canteen lam kan pan a, Doctor Samia chuan kut a lo vai lauh lauh a. Eitur kan chah kan lak zawh chuan Samia chu kan pan nghal a. Thil i ei ve hman chiah law? Kan thut pah chuan ka ti a. Lu thin pahin in chawl ve thei chiah tih ka hria, ka lo thlen khalh cheu nih hi. Vawiin lam chu ka awl ni tak a ni a tih chuan ka ner sak a, he pa han hman bik thin zia hi. Thil kan ei ho lai chuan a ngai teh bawkin Muani chuan doctor thar chungchang bawk chu a sawi leh a. A sawitu lah hi a han phur leh mai mai khawp a. Doctor Sami pawh chuan i ei tur kha ei tawh teh, i tawng nasa lutuk. I ril a ṭam leh thuai palh ang a ti ta ngawt a, Muani pawh a ngawi ve ta hram a ni. Tlai lam chu zia tawh viau, damlo lo lut thar chu awm hlawm mah se zing lam ngaihtuah kha chuan zia tak an ni tawh a. Kan ban dawn hnaiah phei chuan Hmingmuana ka text a, a en leh en loh pawh ka ngaihven hman leh tawh chuang lo. Kan haw dawn chuan Muanin zanin chu nuam lo ngawt ang i awm ve dawn si lo a, a ti sap a. I pasal kha min lo biak rawh an ti leh nghal zat a. A sawi hmasak zawk chhana tur hun min pe lo kan nui ta ringawt a ni. Pawna ka chhuah chuan Hmingmuana chu a lo ding leh reng tawh a. Ka nu thil tur ka lam kawi lawk a, ka rawn thleng hma nih hi. Ka rilru hria ni awm tak chuan a ti a, bu zeuhin ka nuih ringawt. Zan lamah chuan chhungkaw tawngtaina te kan nei a, kan nei zawhin kan pindan lamah kan lut a, ka phone eng lo thim hman chiah chu ka va hmu a. Ka phone chu ka la kang a, ka nu miss call a lo awm a, ka call let nghal a. Rei pawh ri lo, ka nu chuan a lo chhang nghal a. Duati, eng in tih a? Aw hriat nuam zet hian a ti a, ka nu aw ka hriat chuan ka ngai nghal veng veng mai. Chhungkaw tawngtaina hun te kan lo hmang a tiin ka chhang ve mai a. Zanin chu ka ngai lutuk che a tih chuan ka ṭa chhuak nghal ringawt a. Nu, kei pawh ka ngai che lawm. Ka pa lah hian min be duh ngai bawk si lo ka tih chuan lehlama mi saw ngawi vang vang a, a lunglen a reh thei lo nih hi a rawn ti ringawt a. Ka pa hian engvanga min be duh miah lo nge niang le? Ka nu thusawi pawh hi ka awi tawh lo lek lek a. Nu, enge i tih hrim hrim a, in hriselna te tha zel em ka ti daih a, ka nu pawh chuan a dam that thu te min hrilh a, a aw tang chuan dik lo awm tlat in ka hria. Rei fe chu ka nu nen kan inbia a, kan inbiak zawh a call kan tih tawp chuan ka hnim deuh ruih mai. Hmingmuana chuan min lo melh reng a, chuang taka min en avang chuan nge ni ka lai lek lek sawi tur ka hre lo lutuk chuan naktuk atang hian ka night ve tawh dawn a kan ti thla ngawt a. Hmingmuana chu a bu nghat a, khua va har dawn ve, a ti vut a. Lam i ngaih chuan min lo bet tawp thin mai rawh a tih chuan ka chhang lem lo. Ka haw lamah chuan taxi vel a kal mai ka tum deuh a ni. Mut hmunah chuan a tuamah kan inbe lo ve ve a, ngaihtuah bik nei mang si loin ngaihtuahna vak a ruai a. Ngaihtuah chhuah tak tak erawh ka nei lo thung. Mutthilh mai ka tum thin a mahse ka thei lo. Ka nun hman chhoh dan te ka ngaihtuah a, pasal ka lo neih tak dan te ka ngaihtuah kai zel takah phei chuan lung a zing thar leh a, khua relah ka lung a awi lo leh dawn. Ka harh leh chuan sana in dar thum a lo kawk va tawh a, ka mutthilh lai awm reng reng ka lo hre lo. A la hma thaw tiin ka chhing leh a, ka muhil leh mai bawk. Tuemaw hian min sawi avang chuan ka harh a, ka beng diar diar a. Nui sang chung hian ka pasal chuan min lo en reng a, zing thawh hlim a inbih hnaih lutuk chu thil nuam a ni hauh lo. Morning a lo ti vat a, ka hawi kual a, ni a lo chhuak ut tawh. Dar engzat nge a? ka tih chuan dar sarih a ti a, ka thu chhuak nghal hlawl mai. Ngatinge min kaihthawh loh? ka tih chuan la nui sang chung hian i mut nawm hmel che a tih buai loh che ka duh lawm. Ka nu hnenah pawh kan thawh tlai tur thu ka hrilh vek tawh tia min chhan chuan ka zak viau. Lo muhil leh lo ni la thawh ka hai awm der si lo a. Min kaih thawh mai tur che lawm, heti te chuan ka chhuak ngam nang. Ka nu rawngbâwl sa ka ei ringawt dawn asin ka ti a, sawi tur dang pawh awm hran pah tawh lo. A thleng tur ang a thleng vek tawh. Tuk dangah chuan thawi hai dawn pawhin ka kai tho zel tawng che tukin chu hnai kal a ngai chuang si lo a ka kai tho hma duh ta lo che nih kha tih chuan a dik ka ti leh viau. Zan lam duty ka neih dawn avangin vawiin chhun lam ka awl dawn tak alawm. Hmingmuana nen chuan pindan kan chhuahsan dun a, ka pa chu thutkhawmna pindan lama thuin chanchin bu lo bih a, hawi pawh rawn hawi chhuak lem lo. Ka nu erawh choka lamah awm aniang. Choka kan luh chuan ka nu chu lo che mek a, a zia lo hle mai tukin chu thawh ka hai a ni. Nu ka lo pui ang che chu tiin ka puih theihna awm apiangah chuan ka pui nghal vat a. Ah, tu khat thawh tlai te chu pawi hlei nem nui chung hian a lo ti mai a. Chaw kan ei a, kan ei khamah chuan chet a ngaihna apiangah ka che a, thleng ka sil lai chuan Hmingmuana chu ka bulah rawn kal a, min melh vang vang chung hian tukin chu thlah tur ka nei dawn lo ni maw? a rawn ti a, a lam ka hawi chuan. An nui a. Nakali ngaih kha va insiam rawh ka ti let daih thung. I sil zawhah min insiampui thei nui vawr vawr chung hian a ti a. A naupang chhia phian mai. Tawng ka tum ka ang chiah ti a. Aw i sil zawh ka nghak dawn che nge ka lo pui ve zawk dawn che a ti nghal zung zung a. Ka hnial dawn tih a hre sa nge ni, puih ka ngai lo va insiam rawh ka tih leh pawhin a lu a thing duh lek chauh a. Ka thleng sil chhung zawng ka thleng sil chhung zawng chuan ka bulah a tap char char a, tlai te a hlau ve lo em a ni. Thleng ka sil zawh chuan pindan lamah kan inzui lut a, Duati, ka va inbual ang, ka thawmhnaw ak tur min lo laksak la a tih chuan ka ner nak a. Ka thleng silna bula awm loh khan inbual zawk tur che nia ka lo ti ve mai a, a hre pha kher pawhin ka ring lo. Hming muana inbual hlan chuan a thawmhnaw hak tur chu ka en fel sak a. Ka thlan zawh chuan khumah dahin ka phone ka charge mek chu ka phawi nghal a, tumah han biak tur em em pawh ka nei hran lo, ka hmet kual vel mai mai ni. Ka hma a kut rawn hmeh rik khap chuan ka phu zawk a, Hming muana chuan mi lo en reng tawh. Thawm rawn nei hmasa ta che ka tih chuan min chhang loin Ka thutna bula thawmhnaw ka dah chu la a, Le min insiampui rawh le a ti zui nghal zat a. Nangmahin i insiam ziah kha ka chawlh dawn vang mai a, min tir ve phet tum suh ka tih chuan a nui suk a. Ni dangah chuan hnai neih vangin ka ti buai duh lo che lawm, vawiin chu i awl sia a tih chuan chhang tawh loin ka pui ve leh nghal mai a. A inpeih hnu chuan ka biang a piai zauh pah hian fel leh lutuk mai tih leh pindan chhuahsan a rual a. A chhuah hnu chuan intifai turin bualin lam ka pan a. Ka intifai nghal zung zung a. Ka intifai zuah pindan atangin ka chhuak a, chet ngaihna awm apiangah ka che leh nghal zung zung a. Ka nu an pindan atanga rawn chhuak chuan Rinte i lo va che nasa hmanawm ve, in vel pawh a fel fai thlup mai lo a rawn ti a. Che nasa hman nang ka lo ti ringawt a. Vawi chu pangpar pawt vel kan hung tha dawn em niang a tih chuan ka bu nghat nghat a, kan pahnih chuan kan inzui chhuak nghal. Ka nu chu a titi leh siam siam tawh a, ka nu nena an inkawm thin lai te a sawi a, a hnu chuan ka hriat chak ve deuh thin mahse tumah zawh ka ngam loh leh tunge ka zawng tih tak ngial pawh ka ngaihtuah thiam loh chu a rawn sawi chhuak a. Kan Mawi ni hi chu kan lawm ngawt mai, kan hming muana lah hi Ruti lakah a bur chawt thin a, Ruti lah Mizoram pawna awm hnuin khatiang khan a chanchin duhawm lem lo zet kan hre leh ta bawk si a, Hmingmuana khan a duh ve thin bawk nen kan tha kha lo na ve khawp a, a tir chuan Hmingmuana pawhin a tuar khawp a, hmeichhia pawh a ring zo tawh lo ang a tih theih tur khawp a lak nat avang khan kan mang ang hman a, hun a lo rei a, nupui nei rual a nih thleng pawhin hmeichhia la ngaihven lo. Innei tura kan tih cheu pawh khan a tir chuan a duh vak lem lo va, mahse a han hmuh che chu a pawm leh ang lawi a, Nangmah vangin ka fapa hian hlimni hmel thar a hmu leh ta nih hi a ti a. Ka nu bawk chuan aw, thil tul vak lem lo te ka sawi leh mai zel a, hriat nuam lo deuh te ka lo sawi tak a leh, lo hre lo der mai rawh aw a ti leh zung zung a. Engtin chiah nge Ruti chu ram danga awm lai chuan a lo khawsak ang le. Pangpar vel kan hun zawh chuan inchhung lamah lutin thingpui te kan in a, dar 12 lo pel ve reng tawh mai. Inah ka nu nen chauh awm mai la, ka nu hi nu titi thiam leh tawng duh ve tak a nih avangin a reh em em hran lo a, chuan ka ngaina viau tawh bawk. Mahse, ka nu ka nel zual poh leh min hringtu ka nu kianga awm ka chakna a zual thin. Pasal la nei lo ila chuan ka nu kiangah ka awm mai tur tiin ka ngaihtuah fo thin a ni. A hmun a inawm chilh leh phone kal tlang a inbiak chu dan a dang em a, ka nu ka ngaih lutukna tur chu phone hian min chhawk viau mahse, ka ngaihna leh thlak hlelh a reh tak tak thei chuang lo a ni. Tlai lamah rawn kan bual laiin phone a lo ri a, ka en chuan Hmingmuana a lo ni. Vawiin chu kan buai deuh a, ka rawn haw hma thei dawn lo nia a rawn ti a. Ka thlah hman dawn si lo chia, taxi ka rawn tir mai dawn mi a tih chuan a ngaih loh thu ka hrilh a. Ka nute in lama kal kawi lawk te ka duh a tiin ka hrilh a. Kan pahniha kan hman hunah kal i duh zawk lo mi a tih chuan a tha viau na chu tun tum chu keimah kal ka duh deuh a, inthlahrung deuh takin ka ti a, lehlama mi chuan a tha lawm a rawn ti ve mai bawk. An buai em avang chuan rei pawh inbe loin phone kan dah a, ka nu hnenah chuan Nu, Hmingmuana chu buai deuh a, zan rei hmain a lo haw thei dawn lo nih chu tiin ka hrilh a. Ka nu chuan, A va zia lo ve mawle, thlah hman che sela tha tur a nia, a lo ti vat a. Ka pa lo haw chu ka nu chuan a buaipui nghal zung zung a. An pahnih chuan an pindan lamah an inzui lut a, ka nu hnenah in lama ka kal kawi tur thu hrilh tumin phone ka phawrh a. Mahse, kan bai siam a liam dawn avang chuan call loin phone chu ka ak tha leh ta vat a. Bai chu ka chawk sawk sawk a, bai rim chuan ril a ti ṭam raih raih mai. Chawikham chuan thleng vel ka ti fel zung zung a, ka nute hnenah pawh damdawiin lama zan lam ka duty dawn thu ka hrilh nawn leh a. Ka insiam zawh chuan ka chhuak a, taxi ka hmuh hmasak ber chu pharin kan in lama tlan tur chuan ka hrilh a. Ka nu call ka tum khan ka call ta lo kha nia, ka surprise mai ang tiin ka call duh ta lo a ni. Kawta taxi a din chuan chuan man ka pe fel a, ka seilenna in ngei hmaah ka ding leh ta chu mitthla ah thil hlui a lang zut zut a. Ka in tia ka lo chhal ve thin lam pan chuan ka pen a, kawngka pawh kik hmasa loin ka hawng nghal a. Ka nu leh pa chu thut khawmna ah an awm ka rin teh reng nen a lo reh thap mai. Ka nu te thawn ngei tum chuan an pindan lam chu ka pan leh a, ka pa aw zawk chuan min thawng chiang khawp mai. A Rinzuali hming hi sawi reng suh a ti khar khar a, kawngka hawn tuma a vunna ka chelh tawh chu ka la thla leh riai riai a, khang kum chhung zawnga ka chawm kha tawk viau a ti leh hmak a. I fanu ve tho nih hi a u te nen hian en hrang lutuk suh. A naupang ber zawk a nia, i duat te pawh phut ve a, A lakah hian hel tlat lovin be ve tawh rawh. Aw nem taka titu chu tu dang ni lovin ka nu a ni. Ka fa ang pawhin ka en ngai lo, en tumna pawh ka nei lo. Ka pa aw ka hriat leh chuan ka biang a lum thla nghal pap a. In atang chuan zawi muangin ka pen chhuak a, ka pa thusawi te khan min ti na tak zet a. Kei hi a fanu angin min lo ngai ve ngai hauh lo a nih chu. Damdawiin ka thlen pawh chuan ka zawi vek hian ka hria. Hmun fian reh lamah ni chauh a awm a ṭah hawm hawm ka duh ni. Mahse, duh dan ang ngawtin a awm theih bawk si lo a, Muanin min hmuh chuan a nui var var a. Ka thlen khalh che, tiin ka lam a rawn pan a. Ka hlim lo hmel chu thup hram ka tum na chungin a ni zawngin min hre chiang em a, tuna mitmeng atang hian a hre thiam vek tih hai rual a ni lo. Engati nge? a rawn ti ta reng a, tunah lo ka ti ringawt a. Min la hrilh ngei a ngai a nia tiin chiang zetin min en a. Engmah a lakah hian ka zep ngai mang lo. Tuna mi hi hrilh chi ni em ka chiang mai lo a, mahse Muani hian a hriat hma chu hriat ngei tumin min zawt char char ang tih erawh ka chiang thung. Ka pa thil sawi ka beng a ri nawn reng tih reh tumin tih tur awmna lam apiangah ka tlan kual a ni ber a, buai viau mai la ka zia deuhin ka hria. Chet a ngaihtuahnaah chuan rang takin ka inperh nghal zat zel a. Kan awl deuh laiin Muani chuan teh maw doctor thar kha rawn thawk tawh sin, a chhe lo lutuk a ti sar sar a. I lo hmu leh hman tawh bik elaw? Ka tih chuan ka nguai chhan min zawh ka hlo vanga zawt ka ni mah zawk. Nizan khan a rawn zawm alawm, a pa rap thlak, a hming chu maw a tih lai mekin Nurse, helamah mamawin nia an rawn tih vangin chu lam chu ka hawi a, Doctor kawr var ha nen kan mit a intawng chiang viau. A ni hi maw kan doctor thar tur chu? Kan doctor thar tur chu tu dang ni loin a hma ration a ka hmuh pah ngei mai kha a ni. Ngatinge he pa hmel hi ka theihnghilh theih loh chu le? Ka hmuh hian ka hre nghal tlat zel. Ani pawh chuan min hria tih hriat tak hian a nui suk a. Muani chuan min rawn sik vak a, a rawn kal ve tih ka hre chiah. Kan doctor thar chuan tih tur a sawi zung zung a, ka lak atanga mit a la sawn lo hrim hrim. Chu chuan ka tiril a tham deuh tlat leh nghal a, a hmel a chhe lo, mahse nelawm loh hmel thung. Heti hian doctor a ni ve chu nia, a dam lo nia hreawm angem le? Damlo an rawn hruai chu ka buaipui nghal zung zung a. Damlo kan buaipui zawh chuan doctor chu cabin lamah a let a, Muani chuan, Ani kha lawm doctor thar chu chhe lo tiraw? Doctor Duke Rosangzuala anih kha a tih chuan, Rosangzuala ka lo ti ringawt a. Muani chuan a chanchin chu sawi nghal mawlh mawlh a, a sawi phei chu eng vak mah ka hre lo. A mitmeng fiah zeta min melh lai kha ka mitthla leh thin a, ka ngaihtuah let zawng ringawt pawh hian ka lungphu hi a rang thin. Ward fana hun chuan Doctor Rema rawn lang dawn emaw ka tih laiin Doctor thar kha rawn lang a, a meng nelawm lem lo, a hawi kual a, Zovani ten an en dan chu a duh leh tawh viau ni ngei ang, mit meng tla lek lek khawpin a lawm an en le. Doctor an min rawn hmuh chuan a lamah min hui a, ka kal ve nghal mai bawk. Zovani te phun sep sep chu ka hre phak. Doctor Sangzula chuan min zui rawh tih leh kan nursing station atanga chhuah rual a, ward lam kan pan nghal a. Damlo ho chu an that deuh tawh leh tawh loh te chu a zawt a, a hnungah ka zui dat dat a. Ka zawh pawh ngai loin amah zawkin zawhna vel leh an hriselna dinhmun vel a zawt chu ka lawm viau. Kal pah chuan thil ka ngaihtuah kual rauh rauh a, eng emaw ka intauh chuan ka hawi chhuak a, Doctor Sangzula hnungah ka lo intauh chu niin Ani nen kan mit a intawng leh ta siah mai, ka ṭek chukin ka hria. Min nui a, a rawn kun hniam chuan enge ti a tum ka hre lo. Ka lo eu deuh a, a hma khi suk ṭhin khan nui ta var var a, Lalrinzuali tiin a phun sup a, engvanga ka hming te chu chhiar ri kher nge maw nih le tih ka lo ngaihtuah leh hman. Hepa hian min la hre ve nge maw ni? Ka ngaihtuahna hria ni awm tak chuan inhmuh lohna rei leh ta hle mai. Tunah chuan ka hmu leh ta che lawm a ti a, min hnungchhawn nghalin a pen zui nghal a, a awmdan hrethiam lo zet chuan ka zui ve leh bawk. Ward fan zawh chuan nurse duty na room lam nursing station ah ka let a. Muani a lo phi leh cheng tawh. Enteh doctor zui chu nuam em tiin min zawt nghal a, nawm vak na chhan tur awm ami ka tih chuan ka darah beng nghal ringawt a. Doctor chhe lo deuh zui te chu nuam ang chu a tih chuan ka ner nak ringawt a. Ka phone a lo rik chuan ka en a, ka nu lo ni a. Kan aw lai tak a ni bawk a tiin duty room chu ka chhuahsan a, call chu ka chhang zui bawk. Aw nu ka tih chuan lehlam ami chu ngawi deuh vang vang a. Tlai lam thil thleng ka hriat mang tawh loh kha ngaihtuahna a rawn lut leh a, ka tawt leh nghal vek mai. Duati i buai em? Ka nuin a tih takah chuan ka lung a chhe zual a. Buai lo e, zan lam ka duty a, tunah tak chuan kan aw lai tak a ni tiin ka chhang a. Ka ngai lutuk che a, ka rawn be mai mai che a tih chuan ka mittui a tling ringawt a. Nu, kei pawh ka ngai che lawm ka ti ve a. Ka nu nen chuan rei tak pawh kan inbe lo. Ka hnuk a ulh leh thin avangin tawng a harsa a. Call kan tih tawp hnuah ka phone chu ka ak a, inchung panna step bul ka thlen lai reng reng ka hre lo. Ka tawt em avang chuan inchung lam panin ka chho ta ringawt a. Damdawi inchung zawl ka thlen chhoh chuan thli thaw chuan min chhem seng seng a. Ka pa thil sawi kha ka beng chhung a luah ngut ngut avangin ka ṭah chhuak viau. Hnung lam bang chu ka ngheng a, ka thaw ham ham a. Ṭah loh ka tum nasat ve teh reng nen ka biangah mittui a luang tho. Ka hmui ka pet fan fan a. Ka pa khan thinrimna eng emaw a nei anga a sawi mai mai niang tih te chu ka inhrilh a, mahse, ka rilru a no laklawh bawk nen ka bianga mittui chu a hul thei meuh lo. Chutia ka heh pet a ka din lai chuan ka piah thim chin lam atang mipa thinrim tih hriat zet hian ka nunah thu neih tum suh a tih ri avang chuan ka phu zawk a, leiah ka thu nghal hnawk a. Ka au chhuak bawkin ka hria, chet mai ka tum a, ka thei der lo lehnghal. I damdawiinah ka thawk tawh lo, ka chungah thu neih nai nei lo, aw bawk khan a ti leh a. A aw chuan mi rap tak zet, inhnuai lama chhuk ka duh a, mahse ka khur nasa lutuk bawk nen chet pawh ka che thei hauh lo. Chutia ka awm lai chuan ka phone ah lai chu lo ri thut a, Hmingmuana a ni. Call chu chhang loin ka off nghal a, nichina aw ngei mai khanin Tunge? a rawn ti fiak thak a, mipa tih hriat zet ruangam hi thim chin atang chuan a rawn lang a, a hrawl thain a sang hle tih hai rual a ni lo. Hmangaihna mak bung lin a, hlauhna chuan min tuam mup mup a, ka mittui luanna chu ka hru nghal sawk sawk bawk. Chu pa chu rawn lang chiang a, a hmel ka hmuh chuan mak ka ti takzet. Tu dang ni loin Rosangzuala ngei a ni. Inchungah hian light a awm a, Nichin a awmna lamah erawh kha chuan a awm ve lo. Light eng lutuk lo hnuaiah chuan a hmel dur khup chu ka hmu chiang viau mai. Thinrimna vang a nih ngei ka ring a hmel a dur khup mai a. Min hmuh chuan thawk hak pahin a hmel lang chang tawlh tawlh kha a lang dam telh telh. Ka bulah rawn thu a, engei tih a hmel en aiin a aw chu a bung tha a. Ih, ka ti ringawt a sawi mai tur ka hre lo. Chiang zetin ka mitah chuan a rawn en a. I tap a ni maw? a tih chuan lu ka thing a, ka tap tih a hriat kher ka duh lo a ni. Doctor Sangzuala lah chu ka hmaah chuan a thu reng mai bawk si. A nih, ngatinge i biangah hian mittui a luan si? tiin a kut phah hrawl ve tak. Thahrui lang chiang zet chuan ka biang a rawn tawk a, awm dan tur ka hre lo, engmah sawi zawm tawh loin ka sirah chuan a thu reng a, a lu chuan a nghen mek bang chu a tauh deuh dat a. Ka pa thil sawi ka ngaihtuahna kha Doctor Sangzuala awm dan ngaihtuahna in a rawn thlak a. Chutia rei fe kan thut dun hnuah chuan ka tho ta thar a, ka va chhuk tawng e tih leh inhnuai lama chhuk ka rual a. Ka bek zawn lah chu a za mer mer a, min en zui a nih ngei pawh ka ring. Duty room lama ka luh chuan Zovani te thian ho chuan lo mu thlu leh nasa tawh viau. Muani erawh chu a phone bihin a lo nui leh vur vur thin a. Ka lut thawm pawh chu engmah hre lo niang. A bulah chuan engmah sawi loin ka thu a, a lo phu zawk mai lehnghal. Em em a, eng ei tih a? a tih chuan ka nu ka bia ka ti ringawt a, min ngaihven zui lem lo chuan a phone bawk chu a bih leh daih a. Sangzuala ka hmuh piang hian tiril lamah eng emaw hian min tham tlat zel a, ka hmuh hmasak ber tum khan a inhrosa lai ka hmu nih kha. Nichina aw ka hriat lah khan sapui thinrim a ang leh em em mai bawk a. Ani hian eng chiah nge tawna khatia awm thin chhan kha niang le? Hmingmuana call ka tum zet na chungin message ka thawn ta zawk a, kan buai lai tak a ni sia, call kha ka cut ta mai tih chu ka thawn a, ka message chang ni awm hrim chuan a en nghal a, In buai vak tawh lo tihna mi a rawn tih leh chuan umm tiin ka chhang a, biak che ka chak, mahse a chi hmel bawk si loh tih a rawn thawn a, i awm si lova a reh tih chu a rawn thawn leh nghal bawk. Duati ka ngai che tih a rawn thlen phei chuan chhan ngaihna ka hre lo. Hmingmuana i thian ang bakin ka la en thei meuh lo chu a ni. Muttui aw tih hi hnu fiah chuan ka thawn ringawt a, ka ngaih teh reng che nen mu turin min duh hmel sia tih a rawn thawn a, sticker nui lai a rawn thawn tel bawk. Hetia thu tak loh hi chuan biak a nuam ka ti thin a, mahse thu tak deuh min duh thu te sawi tawh hi chuan nuam ka ti ngai lo. Zing lam a nih chuan ka chau ve ang reng viau tawh. Min thlaktu tur te an lo la thlen loh avangin kan la haw lo a. Hmingmuana'n morning min wish na leh ka duty hun chhung a zo tep tawh em tih min rawn thawn chu ka chhiar a. Min rawn thlaktu tur te an lo la thlen rih loh thu ka hrilh zui bawk. Daria ta rik takah chuan chhuan lam duty tur te pawh an rawn thleng sap sap tawh a. Keini pawh kan inthlak a, damdawiin atangin kan chhuak a. Rin loh tak maiin pawnah Hmingmuana lo ding leh reng tawh, a mak ka ti zawk. A bul ka thlen rual chuan engati ngei lo kal duh, chu a pawh ila ei awm si lo a ka ti nghal a. Min chhang mai loin min en reng a. Zan khat lek ka hmu lo che a, mahse kha zan khat kha zan ka hman tawh zawnga zan hrehawm ber a ni a rawn tih chuan sawi ve tur hi ka hre lo reng reng. Lut la tiin motor kawngkhar min hawn sak a, ka lut ve nghal mai bawk. In lam pan chuan kan tlan a, ni dangah chuan hruai kher ka ngai tawh lo ang ka kut khawih niap niap pah chuan ka ti a. A hna kal lam min thlah kha chu inthlahrun a na lo deuh a, chutiang ni bawk si lo. In lam tir leh zel chu ka duh chiah lo a ni. Duati, ka ngai che alawm, hmuh thuai thuai che ka duh vang a rawn hruai mai che ka nia tih chuan nuam ka ti vak lo. A lakah hian ka inthlahrung zo zai tawh viau. Min duhna tih lan ve tum pawhin a tana awm ti nuam lo tur hian ka feeling ka thup hman ngai lo a, chhan ngaihna ka hre lo thei sia. I tana buaithlak mai mai lawm ka ti ringawt a. Ka hmuh thuai theih nan che i lam ka rawn pan phei chuan a buaithlakna tur ka tan a awm hleinem a ti a. A hma lam kawng chu bih reng a, kei pawhin ka chhang let tawh lem lo. In kan thlen hnu rei vak lo ah chaw kan ei a, ka nu te chuan ka chauh leh chauh loh te min lo zawt luam a, anmahni tawkah min ngaihven ve viau chuan ka hria. Vawiin chu Hmingmuana'n ka thleng sil lai min nghak tawh lo a, min nghak se ka tihna lam ni lovin a cool riauin ka hria. Thleng ka sil zawh chuan pindan lam ka pan a, Hmingmuana'n phone a lo hmang mek a, ka lut tih a hre lo ni ngei ang. A tawng ring lova ka sawi ang tak tak khan ni danga'n a hmel a nui hmel lang thin te kha tukin hian ka la hmu lo a, ka lut tih min hmuh chuan call chu rei hmang zui lem loin a ti tawp a. Duati, min insiampui dawn em niang? a tih chuan tawngka chhang lovin ka buk khum ringawt a. Hmingmuana ka insiampui lai chuan vei eng emaw nei hi ang ka ti a. Ka insiampui zawh chuan ka chal a fawp zauhin vawiin chu ka rawn haw hma ang. Ka lam kawi theih mai tur mamawh te i nei em? a tih chuan nui chungin ka lu ka thing a. Min lo thlah la a tih chuan ka zui chhuak ve mai a. Pawn kan thlen chuan hna lo thawk vak suh aw, i duh leh lo mul a a ti a, min ngaihtuah hmel viau. Kal tawh rawi tlai ang, ka tih chuan min rawn hnaih thut a, ka chalah bawk chuan a fawp leh a. Ni hman nuam le tih leh min inher san a, kei pawh inchhung lamah chuan ka lut ve nghal bawk. Chhun lamah chuan tih tur em em a awm hran lo a, phone call ka dawn chuan ka en nghal a, U Remi lo ni. Hello, ka tih chuan Duati dam tha em a rawn ti a. Ka dam alawm, nangnin tha zawk em ka ti let ve a. Aw, keini pawh kan dam e, i buai em? a tih chuan ka buai loh thu ka hrilh a. Anih chuan Ka nau hi rei tak ka be thei che tihna a ni maw? a rawn ti a, kei pawh ka nui ve tho. U Remi nen kan inbiak chhung zawng chuan ka that leh that loh te, nuam ka tih leh tih loh te, ka pasalin min duat em tih leh ka pasala chhungten min duat leh duat loh te chu kha tawkin min zawt leh thin a. Pasal neih hnua awm dan tur te pawh min hrilh teuh mai, rei tak kan inbiak hnuah kan dah ve thei chauh a ni. Khumah chuan ka thu a, ka phone ka tuai neuh neuh a, engtikin nge ka mut ka hre lo. Ka hmui thil lum thar thar in a tawhna avang chuan ka harh ka ti mai, ka meng diar diar a. Ka men rual chuan Hmingmuana chu ka hmu hmasa ber. Chuan Hmingmuana chuan ka hmuaiah lo fawp tihna a nih chu. Rang zetin ka thu chhuak nghal a, Hmingmuana pawhin chutia ka tho thut chu mak ka tih hmel viau. I mu tui em? tia min zawh chuan a zawhna pawh chhang loin dar engzat nge ka ti nghal daih a. Dar thum a la ri lo tia min chhangin min rawn hnaih a, Duati tih pahin ka kut a chelh a. Engtia rei nge min inngah tir i tum? a tih chuan ka chhang mai thei lo. Ka lama rawn awm hnai leh zualin ka hmui chu melh reng a. Khawngaihin tih pahin a hmui chuan a rawn tawk leh a, chutia kan hmuh a insik reng lai chuan ka duh lutuk che ania a ti zui leh a, mahse ka awmdan hi nuam ka ti lo. Ka pasal ania hnar tur ka ni lo a, mahse tuna ka awmdan hi ka duh lo a ni. Nuam tihna engmah ka nei tlat lo. Hmingmuana chu duham tial tial a, kei erawh chuan a mi fawhna ka chhang let lo hrim hrim a, min ti ang ang chuan ka awm tawp thung. Min chhang let ve la a tih pawh chuan ka chhang let thei tawh lo. Keimah nuam tihna engmah awm lo a, ani chuan ka taksa a chul a, ka rilru a na. Ka pasal a nia lawm ti mai la ka rilru chu na viau tho. Hmingmuana chuan zawi muangin khumah min nem mu a. Min fawhna la thlah chuang lo, ka kawr hak lai chu a rawn hlim chho a, a kut lawngin ka dul vel chu chul a. Ka hmui a fawhna thlahin ka kawr chu phelh a, kawr ha lo chuan ka mu. Ani chuan i nalh lutuk a rawn ti a. Ka mittui tla chu ka hre thei, ka meng lo a, ka mit ka chhing reng a. A che lai tawp thut pawh chuan ka la meng lo. Ka mittui luang chu a rawn hru a, min thut tir nghal bawk. Ka mittui lah chu tla nasa zual sauh a. Ka tihpalh tiin ka mittui chu a rawn hru a, kawr min hak tir hnu thleng pawh chuan ka la meng lo. Tihpalh nawr lui lo tur che ka nia sin mawle tiin ka chalah chuan a fawp vang vang a. Kei pawh zawi muangin ka meng ve diar diar a, Hmingmuana chuan ka chala a hmui la nghat reng chungin, Ka tihpalh lutuk, ka lo thlahlel deuh che a ni. Tun atang chuan i inpeih hma chu ka nawr leh tawh lo ang che ti a, ka chhang lo. A che tawp tawh avangin nuam pawh ka ti chuang lo, ka pasal a ni a, a mamawh tak ngial pawh ka tih puitlin sak thei lo chu a nia. Induhna tal kan inkar a awm se chuan a mamawh ka tihsak ve thei mahna. Mahse lakah hian eng rilru mah ka pu si lo. Thian ang bakin ka la en thei lo, kei ngei pawh hian thian ang baka ka la en thei lo hi ka in ngeiin ka haw tak zet. A thleng nawn tawh lo ang, ka nupui ni tawh a, ka tan chuan chu chu tawk rih lutuk. I inpeih hun ka nghak tawh ang ka sawi tawh kha. Tunah chuan min la duh let ve lo tih ka hria lawm. Chuvang chuan min duh let hun ka nghak ang. Min duh ve theih nan hma ka la zel bawk ang. Tuna thil thleng avang khan ka nupui i nihna hlen ta lo riau a inngai lo la. Ka tan chuan englai pawh nupui tha ber i ni reng ang. I la inpeih lo tih ka hrethiam che. Khatia nawr tur che kha ka ni lo ka tihpalh lutuk. Mahse hei chu min hriatsak ve la. I pasal hian ka thlahlel thei lutuk che nia, chuan ka duh em em bawk che. Kar lo ah he ka duhna che i hmangaihna in a luah lan vat ang tih pawh ka hria. Ka lama i rilru rawn hawi ve theih nan theihtawp ka chhuah chu i phal ang tiraw a tih chuan lu ka bu nghat a. Ka lawm e tiin ka chalah buk a fawp leh a. Min fawhna thlah hnuin a tho a. Bualin lamah chuan a lut ta nghal a. Kei pawh ka tho a, choka lam ka pan a, ka nu chu lo che leh malh malh tawh. Nu ka lo pui ang che ka tih chuan Hmingmuana khan i mu tih kha min hrilh sia. Ani pui hian a lo kai tho che ni lo maw a tih chuan lu ka thing rang nasa mai. Anih chuan kha Mayan kha lo hik mai la nui chungin a ti a. Ka nu ka bula lo thut ve chuan Mayan rawn hih ve pah chuan i nu ten thil eng emaw tal an hrilh che em a ti a. Chutia tih chuan eng lam nge nia ka ti let vat a. A thil min zawh hi man lo tak ka ni a, a ngai leh lo mai a ti leh daih a. Eng tak chu min zawh tum ni maw? Takin i nu ten tun chawlhni tlai hian chaw ei turin an duh cheu a, in pa nen a tih chuan engtikin nge an lo sawi a ka ti a, chhun lamah khan an ngai ve tawh ngawt ang che, an fatlum ber kan kawl ta daih che sia nui chunga tih chuan ka nui ve hak a. Nu, ka nu te nen hian engte inhria ngei ni a? In inhriat dan hin sawi ngai bawk si lo a ka tih chuan aw, i la hre ve lo tak ang maw? Nangmah hringtu nu che nen hian thian tha ber kan nia ti a, a thil sawi lai chuan a hmelah lungaihna ka hmuhin ka hria. Mak ka tih chu thian tha ber ni si nga tinge hma khan ka hmuh ngai loh le. Pasal fanau neiin hun hmang tawh mah se inkawm tawh loh tawp te chu a. Ka nu chuan ka hna chungchang min zawt ta daih a, a hahthlak thin em? Kan tleirawl lai chuan i nu nen nurse nih kha kan duhthusam a ni thin a. Mahse kan ni ta lo ve ve nia nui chunga tih chuan Hahthlak lutuk hran lo e ka lo ti ve mai a. Ka nu nen rawngbâwl kan peih meuh chuan chawi a hun ṭep tawh. Kan pindan lama lutin ka inbual a, hna kal dawnah chuan a hmanhmawh thlak avangin tuna inbual lawk ka duh ni. Ka chhuah chuan khuma Hmingmuana lo thu chu ka hmu hmasa ber a, ka chhuak tih a hriat rual chuan Chawi khamah ka thlang che a ti nghal a, ka hnial lem lo. Chaw ka neihna ka sil zawh meuh chuan hna lama ka la hun ruai tawh a, pindan lamah ka lut a, Hmingmuana chu lo vei thauh thauh tawh. I tlai ange, che zung zung la a tih chuan ka u mipa ni se ka lo ti daih a. A awmdan vel chu u ina a nau tlai hlauhpui hi ka chan ber. Ka hman chuan Hmingmuana chuan pindan atangin min kai chhuak nghal a. Nu, Duati hi ka thla ania tiin a nu leh pa chu a hrilh leh te te a. Pawnah chuan Hmingmuana'n a motor la chhuak chu ka lo nghak a, ka hma rawn din chuan ka lut ve nghal mai bawk. Kawnga kan tlan lai chuan Tun Pathian ni hian ka nu ten in lama chawi turin min duh a ka tih chuan a tha lawm. I ngai ve tawh awm bawk sia, lenna hun lah kan nei bawk si lo nen. A remchang khawp ang chu tiin min chhang a, chawlhni chu ni tawh se ka ti viau. Ni a liam ve zel a, inrinni kan thleng leh ta reng mai. Damdawiin lama ka night hun a zo tawh a, ka night zawh dawn zana thil thleng kha ka theihnghilh thei lo. Tum loh deuhin Doctor Sangzuala leh tuemaw te inbiakna ka hre fuh palh a, a mi biak kha a pa ni ngei chuan ka hria. Khami tum khan Sangzuala khan a pa ni ngei awm hnenah khan ka sawi tawh kha ka nunah rawn inrawlh tum tawh suh u. Ka u vangin ka la dawh hram hram zawk che nih hi. I huang chin i rawn pelh chuan i nuam sa lo khawp ang. Ka that hreh hauh lo che ania tih nih kha. Khami hnu atang phei ka chuan Doctor Sangzuala hi hlau mai pawh ni lovin ka ṭih tawh hial zawk a ni. Mak deuh mai erawh chu midang laka ṭawng bul hmuk leh nelawm lo lutuk ṭhin kha ka kianga awm lai chuan a zia ni ngai hauh lo a. Midang bula mengling viau ṭhin kha ka bulah chuan a mitmeng a dam thlup zel. Midang a en laia mitmeng thip ṭha zet leh vawt ruih hlauhawm tak kha min en ve chuan a dam dup ṭhin. Mahse ka laka engtin pawh awm se ka hlauhna reh phah chuang lo a. Kan intawn tir aṭang phat tawhin ka hlauh vangin ka lungphu a rang a. Khatia lungphu rang em em si kha thawk erawh ka thaw pawhin ka hre lo a nih kha. Uata fan ṭum lah hian keimah hi amah zui turin min ti reng a. Nurse ṭhenkhat Zovani leh a ṭhiante phei chuan ka chanchin hi ni lo lam zawngin an sawi reng a. Sangzuala hi keimah zawkin hnaih dan kawng ka dap ṭhin niin an sawi. A nih loh zia hre chiang ber tu an ni na chungin dawt sawi an hreh hauh lo. Pathian i tlai lamah chuan Hmingmuana nen zanriah ei turin kan inlam kan pan a. Kan kal hma viau, in kan thlen chuan ka nu chuan rawngbâwl a lo ṭan mek a, ka pa erawh a chhuak a niang. Nu, kan lo thleng a nia, ka tih chuan nui chungin ka nu chuan min lo chhawn a. I va hma ve, i pa pawh lo la haw hleinem, a lo ti a. Hmingmuan, i nu leh pa ten dam ṭha maw? a ti leh nghal zat a. An dam lai tak a ni, Hmingmuana chuan a lo ti ve mai a. Kan fanu hi in lo duat hle a niang, a vun pawh mam han mai lo, a tih chuan Hmingmuana chuan min rawn en a, duat loh theih loh tur hian a awm thiam alawm a ti zui a, ka nu pawh nui var var mai. Ka pa chu Darli dawnah lo haw a, amah ka hmuh rual chuan a thil sawi ho khan ka beng chhung an rawn luh a, lu ka thing a, ka pa chuan Hmingmuana chu tha takin a bia a, kei erawh a kha tawkin min be ve zeuh zeuh chauh. Ka pa lo haw vanga choka chhuahsan ka nei a, ka pa berin min biak a chak hmel lem lo vang chuan choka lamah ka nu pui leh turin ka kal ta ringawt a ni. Choka ka luh chuan, Aw, Duati, i pa te bulah lo va thu mai mai ta che, ka nu chuan a rawn ti nghal a. Ka ngai ber che a, i kiangah rawngbâwl puih pah chein awm ka duh zawk. Kan mipa te pahnih chu sawti sawn an tlei tho lawm, nui chungin ka ti a. Ka pa ka hmuh hian keimah hlimna ai mah chuan natna a awm nasa zawk a ni. Daruk bawr velah Hmingmuana nen chuan kan haw a, kawnga kan tlan lai chuan mit ka chhing vang vang a. Duati, Hmingmuana'n a rawn tih chuan meng mang loin umm ka lo ti ringawt a. Ani chuan engmah sawi lem loin ka kut chu a rawn ban a, a hum vang vang a. In kan thleng tawh ania a tih chuan ka meng a, kawtah kan lo ding reng tawh ka chhuk a. Ani chuan motor chu garage lamah a dah a, car a dah zo lo let lehlam ka lo nghak tih a hmuh chuan a rawn kiai suk a. Ngatinge i bike kha i khalh tawh ngai lo a? ka tih chuan i tan bike a chuan ai chuan car a chuan a nawm zawk ka ring a a lo ti et a. Inchhung lamah kan inzui lut a, ka nu leh pa rawn lo awm tawh lo, inkhawm turin an chhuak tawh a ni ngei ang. Kan pahnih chuan pindan lamah kan inzui nghal a, Hmingmuana chuan a laptop lain hna a thawk zui mai a, kei erawh intleuh tumin bualin lamah ka lut zui thung. Ka chhuah hnu chuan ka inha sawk sawk a, khumah chuan ka inthawlh nghal than a. Duati, Hmingmuana'n a rawn tih chuan ka inlet a, khum sirah a lo ding reng chu niin file ka hawn kim lo a, Office lama lam lawk ka ngai a rawn ti a, amah ka en reng lai chuan min lo zui ve pe em, i hreh chuan a ngai kher chuang lo a ti leh a, thut chhuah pah chuan lu ka thing a, ka rawn zui veng che ka ti ve nghal mai bawk. Ka mutkawr ka thlak lai chuan min lo nghak ve reng a, ka inthlak zawh pawh chuan pindan atangin kan inzui chhuak a, file chu a pawimawh viau mi ka tih chuan a lu bu nghat a, zanin a zawh tura ka ti nia, khawih tura tam lo vangin a tawp ber a ti ah ka dah a, Ka hawn lo tih pawh ka lo hre lo a tih chuan ka bu ve ringawt a. Chahbi lak dawn chuan bike a tlanpui tih em? Motor hi chuan duh angin a hmanhmawh theih thin lo a, min ngai chang tih hriat takin a ti a, eng chahbi mah a ban hmasa lo. A pawi hleinem ka tih chuan bike chahbi ni awm tak chu la a, kein kawngka kalna tur chahbi ka le thung. Kawngka ka kal zawh chuan Hmingmuana chu ka en a, ani pawhin hrethiam zetin Ke tahna hnuai khan dah mai rawh, ka nu pawhin ka tah khan alawm a dah thin a lo ti a. Bike chuan kan inphur chhuak a, a la tlai chhe lo bawk a, dawr inhawng pawh a lo la awm nual mai. Hmingmuana thawhna hmunah hian ka la kal ngai lo a, ka hre bawk lo a. Chu thil ka ngaihtuah chuan ka indem ang reng viau. Anin ka thawhna leh chanchin a hre deuh vek a. Kei ve erawh chuan a chungchang ka ngaihven sak ngai lo, nupa kan ni tawh a, a hnathawhna tak ngial pawh ka hriatpui lo chu ka demawm viau reng a ni. Tun atang chuan ka pasal hi ngaihven ve deuh tawh ila tha ang. Ka pasal ber ka hriat chian loh chuan eng ang nupui nge ka nih ang? A induhzawng tak ngial pawh ka hriatpui lo a nia. Chutiang thil ka ngaihtuah rauh rauh lai chuan bike chu a ding a, Hmingmuana hnathawhna hmun ni awm tak chu kan thleng der tawh niin bike atang chuan ka chhuk a. Ani pawh bike a hun zawhin ka lam a lo pan a, ka kut a rawn kaiin a thawhna piah deuh a inte ve lam pan chuan min kai a, enge kan tih dawn ka hre lo. Kawngka chu kik dat dat a, pa tlem a tar lam deuh tawh hian kawngka chu a rawn hawng a. E, Pu Hming, eng thil nge ni ta? a lo ti a, Pathan, office ah thil ka theihnghilh pe ka lo mawle. A zan a zanin ka file theihnghilh lam turin ka nupui ka rawn thawh chhuahpui nih hi, Hmingmuana chuan a ti a. Pathana tih chuan chahbi ka va la nge, lo lut rawh, tiin a tawlh a. Kan lo lut lo mai nge, tiin Hmingmuana chuan a chhang a. Pathana pawh chuan eng dang mah sawi tawh lem lo chuan chahbi la tur chuan a kal sawn a, a lo let lam chuan chahbi rawn khai bawr luk a. Pathan, keimahniin kan va la mai ang, zui kan ngai lo ang, Hmingmuana'n a ti chuan Pathana chuan chuti tur maw niang, tiin chahbi chu a pe zui a. Hmingmuana office a kan luh chuan a file theihnghilh ni ngei awm a lang chu dawhkan chungah a lo awm vang a, file dang pawh awm deuh nual. A thil theihnghilh ber kan lak takah chuan Pathana chu chahbi kan pe leh a, kan kal zui leh mai a. Kawnga kan tlan lai chuan kawngkama street food an lo zawrh chuan ka mit a la riau. A remchang lai khan ding lawk teh tiin ka au a, ani pawh dinna remchang lai chuan a ding ve mai a. Eitur saw i ve ang tiin Hmingmuana chu ka kai a, a nui hak ri ka hriat chuan ding meuhin ka en a, ka nupui hian street food a lawm tih ka lo hre miah hleinem a tih chuan a tui hmel em hi ka lo ti ve mai a, ka rin ai daiin an thil siam ho chu ka ei tui kan let leh meuh chuan a tlai ve duai tawh. In kan thlen chuan ka nu leh pa te pawh an lo bang tawh a, kan inzui lut min hmuh chuan ka nu leh pa chuan min lo nuih dun var a, In lo haw tawi lo ka ti thla rawk. An lo haw tawh vanga ka hma ding an ni reng sia sawi tur ka hre lo em a tin ni. Ka nu leh pa chuan nui chung hian an lo ban tawh thuin min chhang mai a. Hmingmuana pawh nui suk suk mai, pindan lama kan luh chuan ka inthlak zung zung a, ka intihfai zawh hnuin khumah ka mu nghal thar a. Hmingmuana erawh chuan a file lak thar kha chinfel leh tum ni awm takin inthlak pawh inthlak ve lem lo. Ni a ral ve zel a. Ka ni hman dan chu ngai deuh put hi ni ber a, hna ka thawh loh laiin ka nu ka pui a, ka nu min hringtu nu ka be leh zeuh thin bawk a, thil thar tih mang pawh ka nei lo. Damdawiin lamah erawh a ngai tein Doctor Sangzuala hian uat a fan tumin amah pui tur hian min ti deuh reng a, pawimawh leh file vel submit a ngaih pawhin keimah zel min tir thin. Ka lakah eng tawngkam mah a nei ngai hran lo a ti hian kan inzui satliah mai a, han inbiak tih vel pawh kan nei ngai hran lo. A tir kha chuan keimah chauh amah zui tura min tih thin avangin nuam lo ka ti deuh a, tunah chuan ngaiah ka nei ve leh tawh, ka nel loh dan erawh la ngai reng thung. Dar hnih bawr vel a ni a, damdawi lama ka duty lai a ni. Ka nu call ka dawng a, kan buai vak lo bawk nen ka chhang har lo. Nu eng nge ni ta? ka tih chuan, Tunlai chu i pa dam sam chiah lo a, in damdawiin lamah khan in entir turin a rawn kal a, i u Sangsangi khan a rawn hruai tho la chungin Lo ngaihven ve hrim hrim teh aw a rawn ti a, ka ngaihven tur thu leh ka buaipui tur thu a ka chhan hnuin call chu kan ti tawp a. Ka u Sangsangi ka hmu tur chu ka lawm reuh hle. A hmel lo lan hun tur chu ka nghak hlel a, nupui pasal neih tawh hnu chuan duh hun hun a inhmuh tiang vel kha rem tawh si lo a. Pasal ka neih hma kha chuan U Sangsangi pawh kan in lama rawn chuan kai ṭawmin ka hmu ve thei mai a. Keiin pasal ka neih ve leh tak siah chuan a hma rawn kal zawk ṭuma kan inhmuh anga inhmuh pawh theih ta lova hmuh hlan chu ka nghak rel tawh takzet. Chutia ka pa leh ka u ka lo nghah rilruk lai chuan ward lam aṭanga nurse an mamawh chuan rawn sawi vang chuan chu lam pan chuan ka kal nghal a. Damlo pakhat hi a damdawi ei dan turah a lo buai deuh chu niin Lehkha chu ka en sak a, damdawi ei dan tur leh ei hun tur te nen lam chuan ka hrilh a. Lawmthu min hrilh ve luam a, kei pawh nursing station lama let ta mai lovin damlo thenkhat ho dinhmun te chu ka zawt a, that loh lam pan ai mah chuan an zia zawk thu te an sawi ve sap sap a, hriat nuam ve tak chu a ni. Ka let leh chuan Muanin i pa leh U Sangsangi khan rawn kal a a ti a, Aw an lo thleng der tawih law, tu hnena in entir ngen tum ka tih chuan ka vawn hre lo ve tiin min chhang a. Kei pawhin chutiang kal tak rau rauah chuan tiin va pawh mai ka tum ta rih lo a, an rawn let lamah ka hmu thei mai ang chu. Ka pa te an rawn let hma tiin kan awl ve rih bawk nen damlo ka hmelhriat Nuni hmuh tum chuan a ward awmna lam ka pan a, ani hi a nu nen chauh khawsa a ni a, a nu a tar ve tawh bawk si a, a chawmtu ber tur lah heti hian natna avangin khumah a awm a ngai bawk si a, an vanduai nufa ngawt a ni. Chutia Nuni te awmna lam ward ka pan lai chuan ka pa leh u Sangsang inbe thawm ka hria a, ka kal mekna kawiah chuan a ni. An inentirna tur chu Doctor Manuna tih ka hria. An tawng chiang taka ka hriat theih vang chuan thuthleng tawp ber ka kal mekna lam lo chhuah hnaihna bera an thu a nih ka ring a. Biak tuman lam pan ka tum laia U Sangsangi thusawi vang chuan ka ding chawt a. Pa, Duati chu tha takin be ve tawh la, ka nuin a sawi a, i biak ngai lo vangin Duatin hreawm a tih thin thu te a sawi nia. I fanu tak ni lo mahse a nausen lai atanga enkawltu i nia, i fa ang tho lawm a nih, a ti a. Chu thu ka hriat chuan ka hmui ka hup tawp ringawt. Ka mittui rawn tla chu ka hria. Tunah tak chuan mahnia khawi emaw laia awm ka chak ber a ni. Chutia ka din reng lai chuan ka hmaah Doctor Kawtha hi a rawn ding a. Ka en chuan Doctor Sangzuala a lo ni. Chiang zet maiin ka ngaihtuahna zawng zawng hriat nghal vek tum ni awm tak hian ka mit a en a. Hawi kual thuakin ka bianga mittui chu min hruk sak hnuin ka banah kai a, min kalpui nghal mawp mawp a. Ni dang chu nise chet dan avang chuan mak ka ti viau ngei ang, min ṭhawng hle bawk ang. Tuna erawh nichina ka thuhriat khan min ṭhawn em avangin a bak min ṭhawn belh thei tur thil dang engmah awmin ka ring lo. Doctor Sangzuala chuan damdawi in chung zawl lamah min chhohpui a, kan chhuah fel chuan kan chhuahna kawngka chu a khar a. Ka lam a lo hawi a, i duh chuan ṭap rawh a ti zui a, ṭah chu ka chak, mahse chhung lamah hian min hnawh ṭun ringawt a, ka ṭap thei lo, chu chuan min ti hah a. Ka awm dan chu a hreawm ngawih ngawih a ni. Doctor Sangzuala chuan min kuah a, ka sam a chul pah chuan eng nge thleng tih zawh che ka tum hran lo a nia. Mahse, i awm danah i na hle tih ka hre bawk ka zawi deuh sup hian a ti a. Min ring la, tap tawp rawh, i thawl hawk mai ang a tih chuan ka sam a chul heuh heuh bawk a. Chutia min ngaihtuah na leh a chet dan vang chuan amah ah thlamuanna ka hmuh phah a, a hma mittui pawh tla thei tawh lo kha ka mittui a rawn luang leh ta zung zung a, min kuahtu lah chuan min duat hmel zet hian ka samah chul hauh hauh reng a, a hnu phei chuan ka tap chhuak ta hawk a. Kei hi ka pa fanu ka lo ni lo nih chu. Ka naupan lai ta ka u te nena kan than chhoh dan a dan bik zia te, kei chuan ka pa tawngkam tha ka dawng khat a, Unau bik rau rau ah thliar hran ka nih bik zia te, ka thil a awh ngawih ngawih te pawh ka pa hnen ka thlen ngai lo. Naupan lai kha chuan midang nen intih thiam loh chang kan neiin ka pa hnena vui ve te kha ka chak thin a, mahse chu pawh ka ngam ngai lo. Ka ute pahnih ka paina duat viau laiin kei chu awm lo angah min ngai hmak zel a, an zinga va inrawlh a va intah luh ve ka tum thin chang pawhin ka pain min hnawt kiang fo. A hnu chuan ka pa leh ute telnaah chuan inrawlh ka tum ve ngai ta lo a ni. Chutiang a nih avang chuan ka nu ngaihsakna ka dawng hnem thung a, ka ute pawhin an thei ang tawkin min duat ve thin. Ka pa nen kan inkar hla mah se tlema ka lo puitlin ve deuh hnu kha chuan pawm thiam dan ka zir tan a. Ka pa lak atanga ka hriat chak thin duatna leh a mi ngaihsakna kha dawng ngai lo mai la. Ka pa nihna avang hrim hrim leh hrisel taka min la dampui avang khan ka lawm em em thin. Tuna ka pa fa ka nih lohna hian min thawng a, na pawh ka ti. Ka pa fanu ka nih loh vang hian em ni ka naupan lai atanga en hran bik ka nih thin. Ka duh vang reng a ka pa fanu ni lo hi ka ni lo asin. Ka duh thu ni se ka nu leh pa fa ngeiah hian ka piang ang. Ka mittui a hul thei meuh lo a, ka tap rei viau. Ka dinhmun avang chuan thil dang engmah ka ngaihtuah thei lo a, min kuah mek tu hi ka ṭih leh ka hlauh thin. Sangzuala kha ni tih pawh ka ngaihtuah buai duh hek lo. Ka ṭah ban hnuah ani chuan min kuahna chu thlahin min nawr hla hlek a, Ka mittui luanna hnu chu rawn tuaiin, Ka kiangah ni lo, tu kiangah mah tap suh, tiin ka mitah chiang zetin a en a. I nat changa i kianga awm tur i mamawh chuan i kiangah ka awm zel ang. Thil dang ngaihtuah lovin min rawn pan tawp thin rawh. Zawi si, chiang zet hian a ti a. Ka ṭah tawh loh hnua ka ngaihtuahna a rawn fim deuh takah chuan ka zak thar leh hnuhnawh viau. Doctor Sangzuala bawk chuan i duh hun hun a i chhuk dawn nia, hun thawl i mamawh ang tih leh min inhersan a rual a. A pen pawk pawk chu ka thlir reng a, ka nat lai ka kianga awm a nih avang chuan ka lawm a, midang min hre em em tute chu ni se ka ṭah chhan kha min zawt ngei anga, ka hrilh ngei a ngai dawn si. Ka pa fanu ka ni lo tih hi midang hnena sawi ka duh lo a, ka mirin em em hnenah pawh sawi ka tum lo, sawi turin ka inpeih hlawl lo bawk. Doctor Sangzuala kha chuan ka ṭah chhung zawng dawh thei tak leh min ngaihtuah takin min kuah a. Tawngkam chhak chhuah nei lo mah se ka thlamuanpui zia leh ka hahdam-pui zia ka hria. Ka ṭah ban hnu pawhin ka ṭah chhan min zawt hauh lo a, min zawt ni ngawt se chuan ka ṭap leh thei maiin ka ring. Keimah chuan inchung zawlah chuan ka ṭhu ta reng a, ngaihtuahna in hmun hrang hrang a fang vel a, mahse chung ho chu ka ngaihtuahna ti zing tu mai an ni. Kei hi ka pa fanu ka nih si loh chuan tu fa nge ka nih tak ang? Ka nu fanu pawh ka ni lo tihna em ni ang? Ka nu leh pa te chu tute nge ni ta ang? Tuna ka nu leh pa te hian engvanga min enkawl nge an nih? Khing zawhna ho chhana hriat chakin ka khat a, mahse, eng chhana mah ka nei lo thung. Mahni chauha inchunga awm reng theih ni hek lo le, zawi zetin ka chhuk a, dar thum a lo pel deuh tawh. Muanin min hmuh chuan enge ka tih min zawt nghal a, phone call ka hman thuin ka chhang a, nui chung hian i pasal i bia ni maw chuti chen chen phone call i hman rei danah in pa nen in inbia ni chiang a tih chuan engtin mah ka chhang hran lo a, a ngaih ang ang hian lo ngai ve phawt mai teh se. Kan haw theih chuan damdawiin atangin kan chhuak a, pawn boruak hip chu nuam tak a ni. Damdawiin hi chuan rim hran a nei avangin a nuam vak lo. Vawiin chu min lam turin Hmingmuana rawn kal lo teh mial a, mak ka ti ve deuh. Ni dangah kha chuan a rawn thlen nghah pawh ngai loin a lo awm sa tawh thin kha a nia. Taxi awm remchang chu pharin kan awmna ka hrilh a, kan tlan lai chuan bike min rawn tlan peltu chuan ka mit a la riau a, Leh hawi meuhin ka en a, Hmingmuana ang ka ti a, mahse min rawn lam tum ti dawn ila, hmeichhe phur a nei bawk si a, amah ni lo ang ka ti leh ta ngawt a. In ka thlen chuan ka nu leh pa te chauh an lo awm a, Hmingmuana lah chu la haw lo nih ka ring. Ka pa zawkin ka lut a hmuh chuan, Vawiin lam teh nge a an tiin min lo zawt a, dan pangai ang deuh tho nih thu ka hrilh ve mai bawk. Ka nu leh pa te ina ka hna chungchang min tuipui leh bang tura min ti ngai lo chu ka lawm hle a. Ka hna chungchangah hian rawn inrawlh an tum ngai hran lo va, min tawiawm tha em em zawk. Nu leh pa thenkhat chu an moten hna an thawn phal thin lo a, chung zinga mi an ni lo chu ka lawm viau. Zanriah kan ei hun a nih thleng pawhin Hmingmuana chu lo la haw lo a, ka nuin call mai tura min tih chuan pindan lamah ka lut a, Hmingmuana chu ka call a. Chhan nai rawh ka dawng lo, vawihnih ka call hnu pawh a chhan theih si lo vang chuan ka call nawn leh ta lo. Ka nu hnenah chuan nu la buai deuh niang eisan mai ula ka lo nghak ang ka tih chuan ka nuin a pawm hmel khawp mai. Anih keini chuan kan lo eisan mai ang aw tih leh thleng lak a rual a, kei pawhin chawhmeh ka suak zui ve mai bawk. Ka nu ten chuan ei lai chuan thutkhawmna lamah ka thu a, tlai lama ka mi hmuh te kha ka ngaihtuah reng a, ka ngaihtuah ngun poh leh hmingmuana ang ka ti tawlh tawlh a, ni dangah a haw tlai dawnin min hrilh thin kha a ni si a, vawiin erawh a reh deuh ta hmak mai.